Kimoto sayonara ziak tu James do kuma bungkhat na tumlo lama indo pui pani na hun laya titileng vel ve pakhat ralram kal mi then khatten an soifo thin ngai nom tak lal thoma chanchin kha rwal uzok te chuan in la sherengin arin oma tin indo zo nu a mizoram politic pol ming thang tak mizo union na lo chu a an chanchin bu mizo an tia po khan kumsang khat zakwa somli pasari vela chuaka khan kimchang takin lal thoma chanchin hi an ron chua to nge kha he a chanchin kan soitur lal thoma hi Royal Air Force a damdoilam medical jet a thok surgical surgeon belthum ani a indo puilaya India ram zalian na swal tu sipai Indian National Army INA anti Netaji Subhash Chandra Bose polzi nga atel ve awangin indo lo top khan kumpinu sipai tinan mana achungchang thu chu India ram Delhi khopuya an ngai to a Red Fort trial anti INA sipai chung thurel tu te chuan na taka an shema kha ani dal thoma hi atir taka chuan mizoram chimlam bial puk pui khwa cheng thin ani a anu le pa chuan serkon mission sikula anjir tir nu in Shillong Government High School an zom tir le a chuti lai chuan tlabung lama kalin silheta Shillong an pan thina tum khat chu an ho tur silheta an ri azanin an thlenna hotel a chuan English Air Force officer pakhat squadron leader EM Charlene an in muhla umaya chu officer in lal thoma a han mu chu anaw pangai na zong tak mela putla tawang chuan a inchul nel tirta a chu squadron leader Charlie chu silheta air training center a an zirtir tu pakhat thlona khal zirtir tu alo ni ti te a in soi nu chuan lal thoma chuan angai sang ve ta viau maya chuti hun lai kum sang khat zakwa somthum pariat kum top lai vel chuan lal thoma chu kum som pariat mi ani to in pol som zir lai ani Good Friday don ani a anni lal thoma te po chu ma ani kholama ho tur mai an ni a ma se chu thlona sipai ho tu pakhat ne na tumlo taka anin mel sha ta ka chuan a thian terwal po a ho ve ta lo chuan silheta a cham khomwan santa a chu sipai ho tu chuan an hmun pui lama te hruain a chel deuh tarenga lal thoman ho atum po in na phal ta tlat lo maya atum lo takin kar khat ngota cham ta a ma se eng kholoi lova chel khotlai ringot lo ni bik lova Royal Air Force an lak do na wanga chutanim phum ve atum ril ruk wanga chel khotlai lek chu alo ni zoka chutiang ani lal thoma na han hriat chuan a thil chak zong takalo ni ve reng nen a officer chian char thar squadron leader EM Charlie chuan Royal Air Force a chuan an him lut ve ta a atum lo lam taka lal thoma chu akal ta thut ani lal thoma chuan asipai chan tak thu chu lekha in na chung te ashila tin ama chuan thil dang zong ai a chak thlona sipai na amu ta ka wang le machik po pas se azir tum reng damdoi lam na chu azir thei don boka wang chuan a hlimril ru hle a silheta thlathum anom chung phei kha chuan apu char thar khan a har satna kong engkima apui thei reng awangin atan po anuamin mi za akai pha ani apula chuan naw ang tak takin alo en chap nen nuama ti hle mai thlathum hnuwa ero chuan India ram lama an kal don ta a anni damdoi lam zir tur bik chu an tam lem lo awangin silheta tang chuan Kolkata panin DC4 Dakota thlona in an kala an kal don tuk chuan apu chuan aron thla a sipai fel alani in engkim a hlim zel arin thu te in aron thlamwana thlona chu arum ta chur chura engtika nge amu le ang ti po she phak lovin asikul kalkong thin silhet chu a thlo liam san ta duai tuaya Kolkata atang chuan thlona bukin puna an pan le a puna a chuan tharuk lai mai damdoi lam na an zir nu chuan Lahore Royal Air Force mun pui pakhata an da chhota a Lahore an da tir lai hi chuan chuti takin indona ala hluar lova ma se German chuan chaktak em buan awang chuan Europe khomwal pui apum hom mai the ome ti khopin Hitler German sarkar chu achak tamaya hetia Lahore an son chho lai kum sang kha zakwa somthum pakwa kum top lam hian Lahore Royal Air Force and Col St John's ambulance kema tui takin a duty china chutia tumlo na lam taka aliam tak thut thu achung ti ashil nu khan voi khatma le kha athon le ta reng reng lova lal thoma makna em chu achan chin chu asipai chan tira achung ti ashil ti lo kha chu Lahore a nuwa ashil le chawa tin le kha athon reng reng in a address ashil ngai me alova an chung ti ani emo a thian te le anula kom ve thin ti an ni emo le kha chu athon ve na meu mai ma se atua te ma chu a address ashil du ngai lo chu ani tin akar laka poisa athon ngai heklo Lahore a lain tum khat chu thlathum chol turin a ho chuak ve a achung te na address ashil du lo thu a an lo vuin an lo chwa chala
lekha ka hmu zongin kalunga leng palange ti chawin a changa tin hemi a chol chhuah hian a hlo a khawl ve ang thanem fe chu a chung ti a pe ani a chawl a hole nu chuan lal thawma chu lahor atangin rawal pindia an son le a mani chawa nampui pakhat ma omve lo na hmuna tal ngar renga ngani awangin aril ru chungril taka chuan a khwa a har thei hle thin ma se mani to ka intimi pa ve takani awangin chulam tan chuan aril ru a hmuna chantir du ngai lo mani hna le apwala lum to chu soisel bawa tho du mi le taima taka mabak len ma zonga chol du hau lo mi ani awangin a omna apianga ho tu te du saklo takin a duty a len thin ani bung ni na mit aya mit ha aya ha kum sang khat zakwa somli kumalo tharmeu chuan indo na chuan khothlang lama chuan a chim sang to hle a anni lal thoma te pol po chu indo na lama liam thei mai turin anin peiru at renga an pol zinga ho tu then khat te phei chu Europe indo na lama kal turin thu pe kan hmu a an liam zung reng boka hetia indo na lama kal mabak renga anom lai hian zan khat chu 117th Group Headquarters MI Roma zan duty ani zanin an omna atanga mel khat le achan ve ve la hla a North West Railway rail tlan lai chu apuak ta un maya lal thoma chuan asana a han en zoka zan lai dar khat minute som pathumina pel che a ma se ani duty lai chuan a hna atlan san mai thian lo awang le tlan san ta po ni se chutiang rail puak dum le al eng zoi to chu ti le chuan ngai na omdo na arin lo awangin a shelo om miala atu khwa alo war chuan chu rail tlan lai puak ta chiam mai chu suam mang rualin ra po bom rail konga an lo phum wanga puak ani rin thu le chu rail puaka chuan British Army General pakhat a thi thu chanchin buwa chuan alo langa tin chanchin bu pakhate ro chuan suam mang kut nilawa German sipai ruk ti ani arin thu aron chwa thunga herel accident ra phlak taka hian general pakhat le sipai zatam takan thi a tin bungro yom tham tam taka chebok nen British chuan a chan na sa hle mai ma se tu ti nge shat lovin a in mun tamai maya huna local le hleka zan khat chu lal thoma chu kho har takin a duty na mun pa nga ya chuan ama chowin zan la ya MI room bathlara chuan a thuwang wanga chuta duty tan chuan mentlai war kher po atul lo thin na a chumi zan kher chuan lal thoma chu amu thil thei tlat lo awangin chuak lo chunga mut reng ai chuan pon theng tho a thut chu adu zo ka wanga chutia thu chuak chau chu ani a chutia ma ni chawa ngoi renga thut lai chuan asir lam shet an kan chin lam konga tang chuan mei fop eng sa thi a han ral mu a alam ron pan tlata a shat boka wang chuan mit la lo le kina en renga nakina chuan a local nai zela zoite te a phun thom po a she theita a lal thoma chuan a thom chu adim le zola an thu soi om zia sha tumrani na benga chi a chongri chu are ta a ma se mei zuk de set chu ala re lova tin alam panakal lova ding ta ni a sha ta wang chuan an lampanin thom dim theyang berin lal thoma chuan a ve pheru ta thewa an kyang hnai an tonga shat phak na ngei tura chuan an thom ngai tharu kiau chungin a bokta a chuta chongri a han shile a pakhat chuan ani le heti laia duty thin chu Japan ni inisha amo ti in han zota pakhat chuan ani che chu ka shelowa ma se ni nge in ka ring Japan ani hlau chuan lamtang sa ani maya tin alo ni lawani po in a hlau om ka ring lo kanin soi du ri lawanga ani ngei lo kan chan ri phot mai talong tiro ikal thei chuan iwa fin roi phot te ang zanin duty tur zong ani ngei khamo ati chu a han sha a lal thoma chuan an mi soi chu ama nge yan soi ni ti a shengal maya ma se tu te nge an ni a shat si lo awangin a thom chu adim le zwala aril ru te chuan tlan kir le wata asilai ne na lo in rin ngal mai po adu dewa ma se a han ngai to chianga engma shelo oma an ma ni chan ri phot chu dik zok donin a ring ta a atlan kir le wata MI room chuan in ring phanin alo om khiawa engma shelo om tak hian meizu chungin khonwar enga le khatin alo sammal mala chuti lai tak chuan kong kharan ron kik data lal thoma chuan thamwang mil takin kong kalam thlir chung hian a meizuk chu a han nar khu chwa chiang rala chuta lal thoma chuan tu tinge in ni a enge in du a han ti a an ni chu an ron in kai kwa lut ngala soi set lovin khuma chuan an thudun noka pakhat zok chu malpui ru tiak ti sha tak hian a bob veilam chu a khai zoi nuang maya a om vel chu a kang u drum boka adam zok chuan he ka thian pa hi Nurul Haji ani a ti pa in anip te chu khumkyang lokar chunga chuan a ngata chuta thok lak pa in
Aom hi man zan khan electric ina kang pal chiam maya. Ana tili tuk atlan vil na lama in chong kailo na aluma. Amal puiru asot liak le tangala. Kan thlen na hotel enkol ngal turin hotel doktor kuta mai chu felzo ka kan sha tawangin hotel doktor kuta kan enkol tira. Ma se ni chin thim hlema tang khan kan hotel nei tu pa nen kan in hau chiam maya. Azana chuak turin min ti a. Keinin zan khat chau min nga ka. Atu kho e na chuak kan dil nyal nu po a phal theilo awangin. Azana zanin heti hian pan tur chuang shelovin kan ar ko chwa tangota. Ral khata imei eng kan ron ral mu atang khan. Min pui turin kan ron pan tangot mai che ani. Min pui thei chuan kan lom ngotang ati a. Dal tho ma chuan. Hei hi sipai mun ani a. Zan in chu injak thenga. Ma se nak tuk chuan in chwali a chulang. Tin in hliam hi ka enkol in du ani chuan. Zan in chuan ka enkol theyang cheu. Ti in an thu soi ruk sha ruk hiao chung chuan a han changa. Chuta an ni pani chuan. Kan lom ngotang. Nak tuk khowar ma po kan nga ngai lovang. Damdoin min han enkol hekla. Tin tlem kan musika nga kan kal le mayang an ti a. Chung an chong dana chang te chuan lal tho ma chuan a ring hlel ru deuh maya. An pani atan chuan zu tlem ve a han thli a. An hliam chu damdoi a han noya. Chuta morphine in a chiwa. Chumi nulok chuan tui takin an mo hil dun ta borbora. Chutia tui taka an mo thil hlan chuan an ip te chung chu ngun takin a han ena. An ip chunga chuan puak ruk pakhat 45 caliber amukim thun sa le khabute takte. A chung zia ka sha thiam ve chi mi alo oma. Chung chu ala a. Thil dang enge mola chu. Damdoi le silfen lamani awangin a khoi du lem lova. Chung chu ati fel nu chuan 117 group headquarters chu ava phone ta ani. Karlova chuan Royal Air Force Police Section khat an lo thleng hal kau maya. Sergeant Rees chuan an mulai oma puak rukatin chung chuan a han ching tholop maya. An thian dun chu an lo hara. An king ni chuan kolan bun tir ta ngala. Tin an puak rukalak sak le khabute alak sak chu an han thlir chianga. Chu le khabu atang chuan an mizon in thlaru tu poimo tak. India mi ming in chal Haris Chandra le. German mi chhor ruk Arab mi Nurul Haji in ti an lo ni a. Nurul Haji pei chu ama de uzana rel bom dar vek tu. Major General Sir Crawford le sipai zatam tak thi pha na khop poi tok tu zinga mi ani ti an shangal vek mai ani. Lainat na tel baksak lovin chu mi te pani chu an hnuk chuak ta hlok hloka. Nurul Haji hliam po kha an soi anga electric kan ni lovin manzan rel po ka hliam pal ve kha alo ni a. Dal tho man shiat le dan chuan chu mi te pani chu an ka phlum ta ti alo shele a. An thil ti swala wangin mit aya mit ha aya ha ti in an chunga thongrul na phuba chu an dong ta ani. Tin ani lal tho mala chuan choi moi na dongin Distinguished Service Order DSO an pe a. Sergeant an kai tir ngal ta bokani. Hetia lal tho ma duty zan khera an ron pan na chan po hi. Japan sarkari ro she ruranin lal tho ma chu Japan alo ni hlau chuan an lamtang sa tura an ngai wangani. Ti chuan Japan sarkar po chuan December ni sari sangkha zakwa somli khan Pearl Harbor an beitak thwai reng kha. Bung thumna ni chuan lama tanga lal local tur te tan. Rawalpindi Royal Air Force thlona tumtual airbase zawpui atanga thlona thlok lut le thlok chuak in su zut mai thira an barik bathlara lal thoma athut wangwang lai chuan an group captain Henry Paul chu alo kala. Lal thoma chuan nal fe hian chibai lo buka. Captain chuan akal pel nu hlek chuan aron le hoili a. Akuta huin lal thoma chu akyanga kal turin a han fai fuk ra ya. Lal thoma chu man mo fe in alampan chuan atlana. Akyanga thlen ma in group captain Paul chuan. Sergeant barmara mai kal shem ti in a han zota. Lal thoma chuan thupek zom hi ka ti turam chunani ti in a changa. Chuta ani chuan tlaidar thuma ka office a local la. Kan pani ati tur ka lo shilang che ati ringota akal le tamaya. Tlaidar thuma lo rik chuan lal thoma chu group captain Henry Paul a office a chuan avaluta. Ani chuan Sergeant nang le kei chu barmara makal tura thupek kan ni a. Naktu ka Karachi a kan thlokanga. Chumi hnuwa Kolkata kan pan le anga. Chuta tang chuan barmalama ni chuana lama tanga lal local tur te tan kan kal zelang. Insiam ngala keipo ka in peisa e alo ti a. Ti chuan lal thoma chu barmalama kal tur chuan atu kaliam ngal turin a in puat cha ve ta ngala. Heti lai hian Japan chuan khochak kila tang khian ma an ron ton ko thladwai duai zela. Ama a chuan namte ding zore ngan omlova. China ram aron pum hom thla a. Indo China le Mongolia ram te le Thailand ram thlengin ama a an tu duai zela.
Burma po mabak le tak may avangin British sipay chi sang te chu Burma lama anin pang ozial chho mup mai boka. Chu awang chuan ani anni pani po chu Burma lama kala chul tak na chan chu ni. Sipay pol sang atanga lor khomin anni po an pol atanga the chhuati anni. Atu ka chuan Karachi panin an thlok liam dun ta a. Chuta tang chuan chumini la chuan Kolkata an pan le nga la. Kolkata khopui dai fema kar khat don an om le nuwa iro chuan. Barmaram lampanin Bay of Bengal tui pui zau pui mai chunga chuan. Khochak lam le ral zwal na mun lampanin. Rangoon khopui tin tau chung chuan van bo ruak zau pui mai a chuan an phur chho le ta duaya. Mani thasui lovin le chung leng savati ai da ya chaksi in thlok wa ma se. Mani lu zuar tur ang shima ral matong lampan ngangan ni awangin thlona chunga po chuan tu ma anin be mu mal manglo. Atua te po chu ngai to na ding tak ti sha tak hian an thlok ngoi chuap chho mai ani. Japan hian sangkhat zakwa somni December ni sari a. Hawaiian Island pakhata longchol na poi mo tak. Pearl Harbor abe Changkhan Pacific War an chan chhuaka. Chuta tang chuan China ram run kain Asia khochak ram chu an ron ma thlata buana. Barmaram ngei po chu lau thon na a om tak hia lawangin. Anni Japan ni chuana lama tanga la local tur te tan chuan. Thang le falatan anni pu tu. Lal thoma le group captain Henry Paul te pani po chu. Chen na ngai la urama an loi chaudun ta zela. Rangoon khopuyan thlen chuan. Giltin maya sipay chi sang insing sa chu an khurum maya. Rangoon anom lai hian Indian Army Medical Corps mi. Field Ambulance 63rd Tren Khat akiap lampan tur te zinga Mizo Tren Khat te nien anin muthuaka. Chu bak chu Mizo tu ma mu le ani ta reng lo. Tin ani lal thoma po chu. Mek tila a Wing Commander William Halfman DFO Command nuay turin an thon le ta a. Heti lai hian Japan chuan Malay Peninsula aron chuang kai chan to a. Singapore po ral ko ta atluk le tak may awang chuan. British lamtan po na men lova thatla mi alawa chan la ka chu lawangin. British Fighter Squadron lo thleng thar te ho tur le. Ral matonga Japan thlo na thlipui po lo chai buai turin. An ho tu pa Wing Commander William Halfman DFO ho chuan molmain lama an son thale ta a. Heti lai hian Japan thlo na chuan shangin an chil helom na samaya. Molmain na chuan Fighter Squadron thar le. Royal Burma Air Force ta Dakota Squadron khat le. Fighter bomber om sa tlem chawan oma. Molmain chu thlo na fuk mun rem chang ani awangin Japan thlo na po chuan aron mal sai tanal mai renga. Tin khomwal sipay lam thung chu. Chin Hills Rifles Battalion thumle. Burma Rifles Brigade ni om sa baka. New Zealand Mount Light Infantry Battalion thum da tharnen. 48 Gurkha Rifles le Highlander Regiment Battalion thumne na nomboka. Chung zong zong chu Rangoon na changa Lieutenant General Sir Smith MC DSO KCVO Command nuaya anom veka. Bunglina. Goodbye Wing Commander. Martaban liteng sol tui pui vaw kama Barmaram chimto ber khopui molmain na chuan. Lal thoma chu tuma ma ani mizo pui om ve mi alovin na oma. Kha chen kha tuma nam pui chan nei lovin ma ni chawin lo tam tal to ma se. Chutiang em chuan a khwa ala harangai lo. Japan sipay la chu ani telin an ron pong nai tuala. Molmain khopui meu po tuma an om talawan yange ti mai turin a chuna zani na re chup maya. Nikhat chuma ni chowa an barika man lai chui kir atluk za lain siren ron ritarwa maya. Arangin lal thoma chuan asilai chu thuaya. Chen cha chuan azwang lut thuaya. Achung zon chia maya chuan British Fighter Royal chuan an ron thlo khum thler kok hian a sia a. Chuta arina ring mangkheng hian bomahan tlale dura. Chumi zo chuan le. Run tu thlo na Royal le British Fighter Royal chu. Molmain kho chung zon ron thlo khum phak ti si. A en nuam to ka sang le tle ma hladeu phei thlir thei shet. Van bo ruaka chuan chongzong in swalin an han in khwai nuai tak maya. Japan thlo na atama kumpinu thlo na athathung. Atu te po mai chu khur chunga tombo zai reng rel lovin. Thlo na in swal ngot mai chu thlirin om huna an lo tang em thewa. Thlo na chuan hnuai hnunan in chu an thlok zang thalin an sai sir. An bir chukin anin van vor le a. Chumi pa chuan puak rang silai chuan anin tlir zui tuar reng maya. Japan thlo na chu akhu in chingzit zur chung hian an tlavi rong hlom maya. Atu ve ma leila matanga ka buai tu om lova in swal ani awang chuan a munom nang yang ani ang. Tuman lau ena po an en to lo. Hemi chuma thlo na in swal thla hi ani cinema thalak na an lo lak. Indo pui zo nu a cinema ming thang tak. Eastern Air Raid an ti fi man chua kha. Chen khat chuan in muto mai thei. Chumi chum chuan Japan lam chu atlom zo ka an chang tang nge a. Thlo na panga an chana.
tlati che asha zui lo khuvung vung chungin pathuman in sa seng thei shama himpia le thlokir le chu som pani an ni tin Royal Air Force lampo pani an tla ve a ma se British ram op chunga in swal an ni awangin pilot po him takin an tum thatheya thlona pani ero chu khuvung vung chungin an tum thei sham na a le an thlen nuwa apuak al chele taveka hemi tum hian an wing commander William Halfman chu afakom ngei mai ama ho ngei awan sang in do na chu be an ni a ama po him takin silai mukhat po tuar lovin alo tum le ani chumi tuma anin be an zo chi ati chuan anin ralrin le ma chu ni om takin Japan thlona tamzok in molmen an ron pan ti chu radar khol chuan aman le ta a ti chuan arangin wing commander ho chuan thok po laman lovin an thlok chuak le ta chuk chuka ma se heta anin swal hi zong molmen atangin alang phak talo William Halfman chuan thlona som pani a ho chuaka Japan thlona som thum paruk rual nen chuan Gulf of Martaban liteng sol chunga thalfang char anin tita chumi tuma anin swal zet chu arap thlak em maya wing commander tlom ngai thinrim chuan thi chi lovin kan dam le than khat kan thi le than khat ti mewin thato pan chua Japan thlona pola chuan tam hne chungin mingo shim malmak na ril ro nen an thi tak le martar thiang hlim an lal le pathian ta na nun pe ka wanga ming ro pui busido ming kaina a ngain an tuar hlel om nang yang bok wing commander chuan asila e met per thlon lo amazona sa chuak to chu la mi alo hian athal thawi kwai rong reng maya khomwal nei lama tanga ani thar zong hreta tan la flight lieutenant George Weissman na thlona chu Japan silai mu chuan a deng fu ta hlok maya William Halfman na chuan a han mit sir zoka Weissman na thlona khu in chingun chunga an hnuai tuifin riata chatuana pilkum khwa to tura bir thalwa lua chu rilru a goodbye lieutenant God save the king ti a han thla liam lai tak chuan a thlona po chu a khutaloya a thutna cockpit dar thalang chu adar chuaya a om chu lungpo phian a hria a asilai pu ganar chuan puak rangin Japan thlona pakhat chu fulu tuk tak mai hian a han sai al le puat hi chiang lo ruai hian a han humana ma se ani po chuan ni khwa a shebik talo ma se a thlona ka fu ron rile chor chuan a hria na chu ron kai thole a fucking bloody jap ti chungin a thlona chu a han thunun le shama ma se alu atanga thisen lodir zung chuan amita ron hlia thim le zota a chuta ganar ni form bok a ko pilot chuan a ron pui boma antan molmen thlona tumtual lamban man sham tuma in sa seng mai lo chu ti tur dang om to lo na in the last man in the last amor ti chungin an nun na vor to brola thi pui turatan Japan thlona pakhat chu an han bitum le sham thian duna chu Japan thlona di chim taka an ma ani ron tuk zal ngal tum tu po chu an hnuai tuifin ria ta chuan adar thale ta chuma lal thoma ti chu arangin thlona tumtual lama chuan ambulance motor nen an tlan thuaya thlona al khului kara chuan an ho tu chuan vor le an thlamwan pui em chin wing commander William Halfman chu thi sung le a chen lai chu ut de uriam ruam chungin an ron hnuk chuaka a chuan pui ko pilot flying officer fel tak mai John Norris awang chawaron in khal thleng thei sham an lo ni a ani flying officer Norris po chu a thilo chau hi alo ni to a an thlona kang hlo po chu kang thel pol chuan har sa takin an thel mit thei shama ani wing commander chu chatuan ta alo ni man to awangin officer rual a then rual te chuan ui taka vuiliam mai turin an bua saitir tangala flying officer John Norris a iro chu air hospital lama arangin an tlan pui ta thunga 2 minute lai chon hutlang hera chuan wing commander William Halfman DSO chu molmen kho pui dai fem thlan mol kho har taka chuan molte in vuiliam anita akwang chu Air Force officer wal full uniform in duang somni in an zona an cha plane retired Reverend Stephen Rust DTH DT chuan ma ashwaya kuang hnunga chuan airman sipai som pani in silai aletling zonga akin an zui le a kong tuanin bachapu te pani chuan nakina thlipui le thlemna alo ral vek khunin chatuan hlasa alom chungin vana kanin tokang ti angui ngai ham chungin an zui le a thlana chuan thlana hnung in khom an nei le a zana chibayan buk nu chuan silayan han kap una chuta to torot pu te chuan thlana hnung ber the last post chu muangkal rai hian an han ham ta wanga chumi chung zong chuan silai king te chuan an silai ko mor lam le ngatin ako makut king ni ngata konin ngoi rengin an loadinga thlan khuran vur ma a sipai chibai pek dan dik taka chibayan buk zo nu a thlan chu an thil ta a kumkhwa a amel mu le ngai to lo turin leichu le ya achang le ta ani bunga na anti-British campaign Japan chuan an lung in tang te reng chu mi hang le mi ngo an da sang zela
Laltho machumi hanga ni anu mana. Amay tlakin Japan an tekher mawangin ay nga maamain an pongay nat veringota. Vai zi nga chuan an da vetak na vai ni inan siya ngang lo. Japanese moti in Japan chunga betokan Thailand mi emo. Philippines sa cheng Filipino emo. Malay mi emo ni inan ringa. Japanese nenan lem chuan lo awangin tang rawa chuan duat po alo pa zia matile chin. Singapore war prisoner kema chuan Laltho machu tuma mizo chan nei lo bukin atang le Kem number 5 prisoner number 777 na ani Chung tang ti chu an number ko an ni veka wangin Laltho ma po chu 7 chayo an ti china. Ma se chu po chu alam nuama an kai toy le ST an ti mai chin. Ni tinarim chai takan na thok chin. Ni khat chu na thokaron shwai chin tu Japan sipai te chu an ron dik dak ta hau lo maya. Zingdar som velari ko ma chuan tang ho chu pona khal chuakin an kem kot zola an din tlar tira. Chuta pon lama chang chuan Singapore war prisoner kem ho tu ber Corner Honda chuan India ram zalen na tura British do tu sipai. India mi khaki uniform in thuam. Ajat Hind Fauj Indian National Army INA anti pola an ho tu pakhat chu aron shwai luta. Laltho mate chuan an beise lo tak thilan mu awang chuan anga ina an shelovin makan ti hle Chu INA officer chuan an ma thu asoidon hi alo ni Chumi chuma INA ho tu pa thu soi. Laltho mana siat ang anga zi adan chu hetiang deuh hian ani. Chian du tak te Vo ina in hne na ron in lan hi tunge kani kavuna tang hian in shanghal thei mai ome. Kan sia thau angin India chuan ma ko sanga tangin zalian na fam kim nein ro alo in rel to china. Ma se English nam pam ham le dong rol tak chuan. Aleilung hausak na le alal shot du wang ringotin. Pathian in zalian na min pek India nam te chanvo chu chu sakin. Pathian in a pek bak chamram obbetin boya min siama. A om khau na chu chuangin min hnuai chiati kan hailo. Ma se nam te chu lo thang harin. India chuan aleilung pian pui chanvo chu nei le tumin kumsang khat zaria somnga pasari khan thisen tam tak sengin a beito Ma se anei tak mai si lawa chuan kumsang khat zaria somriat panga khan Indian National Congress adin pha ta hialani nge kha. Chuti chungpo chuan hei. Tun thlengin nam tam takin an nei to chu kan pian pui chanvo zalen na chu keini chuan kan la chang velo. Ma se wa nei thak takin hei British ngongkol thin thatura hun rang kachak ronin her chuak ta hi pumpel phal rual chi anilo. Tuna hian khothang lama British thapui chu Germany na chat meka. Khochak lama an chak na la chu Japanese sarkar chuan a chu sak ve mek boxi Chu wangin heng British mel ma te thashui le chak na mang hian India chanvo pathian pek chu I hum himang India zalen na hi British kuta kan chu sak tur ti na anilo. Mingo ho hian kan nam zalen na chu che theilovin an rab beta. Chu an ra be na ke chu I khong tlia kang kan ti ani. India zalen na hi British pek thei ani lova. An kuta po ani bok heklo. Pathian in min pek dai to ani Chu chu mang theilova min obbe awanga zalen lo mai kan ni. Tuna hian kumza somli IRA min objeng to A hausak na zongzong la chu tuifin ja dal lama an phur liam reng boka. India ram optur hian British hian kan nama le leilunga eng chanvo ma nei lo. Ram hi leilung fa te ta ani Khovel ram tam tak hi chuan chu an chanvo chu an chang to Ma se ke ni chuan kan la chang ve ta lawani hi. Mi chanvo chu saka ti chiat sak tu chu siam tu za lo le mel ma an ni. Kan zalen na pathian min pek chu mang theilovin min chut pet tloka. Pathian chu min din lia. An ma ni zok chu kan ta na pathian min man tir tu min le. Pathian kan biak theinan kan nam dan sira nolin zirtir na thar min barluya. Kan sa khwa aya chung nong zo ka kan mu theinan kan zalen na lal thut thengan thut si Chu wangin India namte har ula indo na thiang hlim be ne turin kan nam puan zari khai sangang Chian du takte Tuna hian Japanese sarkar chuan India zalen na turin Asia khochakrama India nam zalen na thinlung pumi zinga changle nangni angboka sipai tang mek ti atang hian India zalen na sipai Pol Ajat Hind Fauj Indian National Army din chu remti in sipai sang tam tak kan shwai tu ro pui le za Netaji Subhash Chandra Bose kai shwai na anin tuluta vo in hian nangni po namte chanvo chu nei tur le India rama boy makta duai tam tak tang mek te chan chuak turin ipen chuak ang ule he salta na lung in tan rang ai chuan izalen na mang hala zalen velo India le lunga cheng zinga telve inule ipa ngei ti ne na chan chuak turin vo ina hian he lung in atang hian lo zuang chuak ula kan nam ta ni thokang ule
Intel lo chuan India zalian na afam kim thei lova. Anuam chuang bok hek lovang. Ho ule zalian na rampani nikal chuak ang u. Inquilat zindabad. Ajat hin zindabad. Nam zalian na tura he ko na omoy taglom hian lung intang te chuan kutan beng hlo maya. Chumini atang chuan an ta na kem chunga chuan ti dang reng aleng thei talo. Chen khat phei chu a helin an hel hola. May thei lovin an zuang tor tak mewa. Eng kholoi lo tan reng ai chuan mani ram chana nam sipaya chan chu ahluzok mai ni lovin. An ti mak mo ani ti an siatin ni tin mai chuan ai ani sipay turin an chuak zoi ringa. Ani lal thoma po chu ay ngai tu angun le maya. Eng lai ma ala ngai tu chin ngai lo thudang lam takin ron den ta ka chuan. Abara khai le mai. Mizo zinga chu ti lai chuan nam zalen na ti lam hian om zia ala nei phak si lova. Akhoi lal kho a ma soirik po ala shengai bok heklo. Chumi zan chuan lal thoma chu amu hil thei talova. Kumpinu lei do chu do pui turin Royal Air Force a aluta. Lung intang khopa do ta cheng. Chura ko thla kan soi ang maya British hando let tak hlok mai chu. Atan in ngai tu angun na chul hle na sia ani. Ma se zalen na hanti tak mai kha na nge nga chuna. Nam za om na chu nam zalen na hi ani ti a han mu chua chian thiam ve nuwa si chuan. British in India an obet tlat mai chu thil dik lo hul hwal ani ti a mu thiam pha ve ta a. Indo na om zia shelovin sipaya atanga. Tuna chuan sorkar indo na om zia po a mu phak ve ta. Chumi zana chang chuan Japan in barmaram thleng an do le. British po in barmaram thleng a op chu. Siam tu phalbak thuna in an mang ni in na hretat lata. Japan adu sak tak wang ni lovin. British po a huat thut tak wang ni hek lovin. Zalian na tura pathian pekram chin zo khum himadaw turin INA alu chu atum het ve ta a. Tin chu lova India mi ni si INA alu du lo chu. Sayam rama kwai lui leilon do turin sa phozing an thon ve don ti thu thang atamin. Achang le ka hlum zel tum ang te a thuwa than fo ta ka si chuan. India sipai tang te chu INA an lut fai tho thang reng ani. Tin lal thoma chuan INA alu chu sheshan palo ma se. India ramzau pui che khala. Mizoram Gospel Pentecost mai cheron chitu British hando le ngot mai chu. A engemuti he hu de uchuan a shena a. Chutia tan ring ngot mai ai chuan ti in INA chu azom ve ta a. Singapore war prisoner ke machang an chua nu chuan INA zirtir na po chu a she chiang chom ve ta deuh dewa. Japan an ni emo, German le British an ni emo. An leilung ba ka thune ituma indo na rap thlak tak chok chua ka. No naw poi soi lo sang tamin an han thi pha le si te angai to chuan. Lal thoma chuan atua te ma chu thiam omati theilo. India ero chuan azalian na nei chun po amang theilova. Aram nei sa chunga po thune in akol heklova. Aram chu tuifin ja jala mingoten an nei chua. A leilung fa te zok chu an wak vai ni ti a han mu fu pui meu chuan. INA chu thiam omati zak mai ani. INA tel ta te chuan sahim na ringot umin Japan sheng chu an chua san ani lova. Tin bak ang maya achak lam lama be ton tum mai la an ni heklo. Mishing na intia tlang chewa maniram chunga thune ina vortop nei tura ang khata pathian siam le kut chuak an ni cheu awang zo ka do tu man ni. He thila hian Germany nemo British nemo. Ani lo le Japan nemo an nei lian bi ka ni lo. Turam po hian an ram chunga thune ina cheu chu intia tlang vekin an nei mai ani. Chumi an ram chin ven him po chu namte thewin an mo phurna ani mai bok thin. Sarkar chakapiang in siam tu siam danan bo chena sa a khwarel hi an poisa lo thin ani. Siam tu thuruk du tok lova bo che tu chuan pathian laka helna apuangin namte chanvo pek tok ba ka che ani to thin. British chuan INA chu helna chok chuak tu le hruai swal tu pol ti ma se. Namte kalna tura siam tu kong sa dik taka India ram pumpui kaltir tum tu. Ram mangai tu dik tak. Zalian na le dik na zong tu ani in lal thoma chuan a sheta tlata. INA ni chu himna ni lovin ma ni ral rai na po ani zok mai theye. Ma se ma ni dik na chantur chuan mi pa ngai chuan thi po an hlaw ngai si lova. British an ni wangota namdang chunga chatuana thunei tura pathian bel ruat an ni na aum bik lova. Nam chak le ro pu an ni wangot la in mi zalen na tha sak tura thunei na pum hlum pek an ni na aum heklo. He thila kher hi chuan siam tu ro rel na ko ta po khing se British hian thiam chang lovang. Mani nam ni na dik tak khumngam nam ni turin siam tu chuan nam te hi asiam ti a she chiang ta hle mai. Mani nam chan ngam lo ma siam tu poi to ka ni to laya. Mani nam phat san op tu sarkar an ni awang ringota an lama adika dok thulova tang thin mishing te ba ka mishing ten om thei to chuang in a ring lo. Mani nam phat san tu chu traitor an ti.
Juda is kariota anga mantir tule pathian mel ma number 1 ni a asiat ta ka wangin lalthoma chuan INA chu zaril rutak chung le phur taksi in azom da zela. British lei do pui tura in pe chuan India optu sarkar zok chu do turin ke apen ta. Heta hian tu ma do tumlo. Zalian na mel ma apiang do tur zokin a ke chu INA lama apen chuak chau zokani. Bungrukna Subhash Chandra Bose Indian National Army ni na thenshan thei rual lawa poimo chu adin chuak tu Subhash Chandra Bose hi ani. Khovel history chui tu ten an mu mai thei haulo. Subhash Chandra Bose chanchin tel lo chuan khovel history akim thei lawa. Tin INA la in ashanin chanchin po anei thei bok hek lo. Chu wangin lal thoma mimal chanchin kan thlur ma in kan thon thu fam kim nan soi masa ila. Tin aming hi asei deuh do na wangin netachi Subhash Chandra Bose chu Bose ti mai ila. Indian National Army po INA ti in lamzel mai ila aol samzo ka nge. Kumsang khatzaria somkwa pasari January ni somni pasari khan. Katak khwa a khovel mi ming thangla ni tur Subhash Chandra Bose chu alo pianga. Apa chu dan shemi le khathiam tak. Public prosecutor po ni chin le. Katak municipality board chairman po ni to Janakinat Bose ani a. Kumsang khatzakwa sompania phei khachuan Bengal Legislative Council member ni nge. Miro puya ni awangin choy moina Raj Bahadur po an pehialani. Subhash Chandra Bose anu chu duta chung komi prabati ani a. Bose chu anaw panlay chang rengin midang dai tak. Huay sen le ro thap tak ani a. Alaw puy tinhu po in ramro rel na hun puy thak du mi ani ta reng may. University puma pani na ni in sangkhat zakwa som pathum khan matrikazowa. Chumit nuwa Scottish Church College sa changin Philosophy honor mo in kumsang kazakwa som pakwa khan BA azawli a. MA azirjan le chawti a. Apa chuan ICS Indian Civil Service zirturin London na atir liam ta zoka. London na akal machi a hian Punjab Rama Jallianwala Bagh. In ngay sak na rap thak tak. Congress mi puipung khom British Sarkar thupe ka sipay nan ka alum chiam chanchin chu ashemana. ICS chu Cambridge University Civil Service Open Competition na chang chuan pali na lai ni in azawle ta a. India rama alo kirle nu chuan Calcutta khopui ho tu Desbandu Das chuan. Bose chu Chief Executive Officer na ape a. Heti hun lai hi Indian National Congress in movement an thak na satlai takani a. Apala chu politics lama alo in mang na sato in. Ani Bose la chu apante ta changa politics lunglen mi takalaw ni chapnen. India shwai tulian lian Arobino Goste, Sarpi Sirete, CR Das le Lokmanya Balgangadar tilakte, Lala Lajpat Rai le, Dr. Shyama Prasad Mukherjee te zirdir na laudong shipto, politics chanhan chi ani a. Arilruwa politics salu le ta kawangin, Sarkar officer pakhat ni ituang tamreng ringot may chu atuy thei talova. Manilaw maaaruma hel do mini na kalaya. Ke maayalal dewa piang laka iya sarti de urang may chu atuy rey talova. India zalian na swal tu pol che zwal kailay berchuan ICS chu bansanin. Indian National Congress chu azomta ani. Politics sa alut dek-deka. Karlova Bengal Pradesh Congress Committee President ta antlang ngala. Chumkhat pei chu Calcutta Mayor antlang bokani. Tin All India Congress Committee President ta po. Gujarata Haripur khwa a meeting an nei chumle. Madhya Pradesh Tripuri huna an nein an thlang tahiala. Suti khopa India zalen na tura shwai tutling chuni ma se. An shwai tu dang chen khatte niyan an nga idana inang thei tamek ulova. Bosan English ho chu India achanga tharuma chwa may adu lain. Shwai tu tamzokin tharum em tho lova thuli lak hau takanoran du siya. Ani mudan chuan an malam tharuk chung leka British chuan leidawa nei may donin na mua. Chu den chena English do na hun rem changa manadua. Masi ang idan chu an jom pui thei tak mek lo awang chuan AICC president ani na po chu aban pha ta hial reng ani he thila hian AICC shwai tu dang Mahatma Gandhi tile Pandit Jawaharlal Nehru tenen po na fet ta in hial chang po an nei chin tin me sangkha chakwa somthum pakwa khan zalen na swal tu thalai pol forward block ati volunteer ming thang tak chu adin ta a chutianga thalai rwal ne na an han in cho phurta ka chuan aruma hel adu ta deuh dewa British daudan tu rebro in British mail marama te chuan azin ruta a. Alo soilok ang ngayin tharuk po aral mo malma chuan British chuan leido anay tangay renga. German in British daw puanta ka chuan a Paul forward block po chu sipay taktak ang chay bolin. Khaki uniform nen British daw chu ang yerta de urenga. Sutia British ngayon renga aom na kalay chuan Bose chu.
British mel maram lama passport le visa po nei lova azin ruk chu chuan lamin kumsang kha zakwa somli chuan a hote mi zawel ne nan man ta a ma se achung chang chu court in rel tak lok lo awang le man chan mu mal tak po pu turan shat mai si lo awang chuan thi thlenga chong ngai awin thu top pe in atang chwa turin sarkar chu achota a sarkar chuan lung in atang chuan a chwa ta nge a ma se ama in bak chwa san hlalowa a om na chin mit me reng turin an khwa khir zuya India zalian na tura voi som pakhat lai tan no ama in nge an khwa khir lai nge kumsang kha zakwa somli pakhat January thla chuan ani India rama tanga arel bo tak dai chuni bung sari na zalian na kongru ka bo sa chukal kata a aina aum talo khoya nge om tak alaina tile athen le rwal te po in a melan mongai ta hau lo maya sangkha zakwa somli pakhat January thla atanga ariwa an sha tak lo chu December thla a German radio atanga arol an sha le chu ani ta dai mai ani a ina tang chuan musulman puithiam anga in chein are ru chuaka Peshawar rel amana chuta tang chuan a kalzel dan tu lo ro man lok sakdiam tura ami biak lok British mail ma sarkar Italy embassy omna Afghanistan khopui Kabul apan ding zela chuta tang chuan Moscow tlo kwalin Germany khopui Berlin a thlok lut ta a he azin na zalian na kong rukral chi le chanchin ngai nom takhi Kabul athen in pa utam chana chuan bosa zia udina ani lai ti le khabu a chwa nge ani bosa hian hezin chung zong hian musulman ming zia udin in voin British sarkar sha thelo zong in arel ru ani aina tang chuan musulman puithiam ang in chein arel ru chuaka Berlin thlen vele hian India rama tanga British chhuanan German sarkar chu ral thwa madil ngala ma se German dictator Adolf Hitler chu he thila hian dor she omati ngei mai tin Hitler min theizan tur khopin bosarin omna chu ala mu mai ri boxi lo awang chuan amin mai theilowani India chu kumpinu khwale tuirin omtak viceroy manga opmek British khwale tuirin omlawan ni na mu tur la ommya lawan ni a bosa ngei po chuan British dawdu zia chu ala tilang mai big boxi lo chu wang chuan India ram ai o tuluber anga pomngal ngot mai chu Hitler tan chuan a harsa em ani tin chu ba ka Adolf Hitler an harsa ati em pakhat chu India British Empire tan namrin omni mek tan zalian na swal sak chu harsa ati form boka tin Hitler anga idandang omle chu bosa chural thuam lo pe in asoi angin Europe le Middle East vela India mi omti atang chuan sipai din han phal sak tangot se bosa chu German optura British man ruruk ani lowang ti achiang si lo chu ani azel din ang chuan British sham shei lo ni palta hlau se Hitler ta na poi thui thei don ema wang chuan aponga takin Hitler chu a in phal mai theilawani ma se atopa zong an lo in shon rein bosa nun phung le ache zia atang chuan mitum ru le kwai sen British hwa zia la chu ani ai chuan Hitler chuan British ho chu a hobik lovange ti mai tur khopa ril rupu ani ti amu chwa ta ka wangin Hitler chuan sa omati ve ta a chu wang chuan angin ral thuam pe in Europe khomwal puya India nam khosa thin tele Middle East lai vela India nam cheng ti atang chuan athil chak ber India zalian na swal tu sipai ajat hin foch chu adin ta ani hetianga sipai adin thei nuwa po hian Hitler ne nan inkara harsat na dang ala om ta chewa German radio atanga ahun tak zela German sarkar endik lova thupana ngai cham chi te tin bo se sipai wal thil khoi poi tham khopatam ngai ngam taka en kol chu a harsa ati ani chu wang chuan bo satan po anwam lovin che tanwam lo thin hle ani ma se Europe rama India mi puite chuan bo sa chu an ngai sangin an ngai ro pui em thunga mira marwal ottaka kumtam lo tam tal to te chuan India ram chunga khosalun a in zalen na hludan an chechiang jok po ani ang chu wangin bo sa chu an try tu tak taka pumin neta ti in za entirna netaji an ti a chu ta tang chuan a ming bula da in netaji Subhash Chandra Bose ti ani len ta ani hetia bo sa malak dan hau tak le huai sen thlak tak hi kezi gan pulei chuan le khabua ziakin a little known chapter ati a angai nom hle nge ani bungriat na ni chuan ram panin tuinwai kong ruka German rama bosa aum lai chuan atana kong thaber tur ni a arin aronin her chuak ta hlawa kumsang kha zakwa somli pakhat December ni sari a khovel indo pui pani na ron shing tu tur Pacific warranty Hawaiian Island na America longchol na Pearl Harbor chu Japan chuan ron run ta thut maya chu chuan bosa chu ati phur zwal hle a America do mai po du tok lovin British do apuang hal ta boxi nen
Khotlang rama India mi cheng ti ai chuan khochak lama cheng an tam zo ka wang le. India sipai rual Japan ral tong turakal. Japan salatang ta tam takte chu sipaya hui khomin. Japan in British adaw na chu India zalien na swal na rim chang man lau atum ta a. Chu baka India ram ngay po chu chung sipay mang chuan a mangal theido na wangin. Khochak lama chuan kalatum ta a. Tin chu lawa Hitler na aning karbo ruwa kalaw thiang wak thei bok si law nen. German sarkar ay chuan Japan chu dor nuam zo ka arin boka wangin. Reja lawa kalatum ril ruta a. Heti lai hian India ramachanga politics thila wangaral tlan kumsom thum chuang Japan ramalaw khusato. Bengali pachal Raj Bihari Bose omboka. Chutia Japan in British adawta ka chuan East Asia rama India mi chengte. Radio atanga som khomin Raj Bihari Bose chuan Indian Independence League dina India ramachanga British chwa chu alawrot vel ve mekin mi alo fom khom ve mek boka. Karlawa Singapore chu Japan kuta sangkha zakwa somli pani February thla chuan atluta a. British in Malay ram le Singapore veng tura India mi sipay sing ni ada te zongzong po chu intiam kam na ommi alawin Japan kuta anin petammi a. Chung sipay officer zozai le sipay chu tiang za jet chop chuan. Japan sarkar chuan India zalien na tura do tu sipay pol ang manzui ngal turin. Indian Independence League kuta anda ngal tammi a. Chung sipay zongzong chunga chuan thune ina vortop nein. Zalien na swal tu sipay ho tu General Officer Commanding an man Captain Mohan Singh kuta an hlan ta veka. Chung sipay te chu East Asia a INA din tu bulan ni ta ani. Europe atanga Bose atlen chau nai kumsang khazakwa somli pani June thla chuan. Raj Bihari Bose chuan East Asia a India mi cheng te ai o in mu khom na sha jeng tlak tak chu. Sayam khopui Bangkok a akowa. Chu in khom pui chuan Europe om mek Netaji Subhash Chandra Bose chu. East Asia a Indian Independence League strike tura som an rel thu a. Chu som na man mo thlak tak chu Netaji Bose chuan phatsan rual ni a asiat lo awang le. Ama po in kalalo tumto sa vireng ani boka wangin. Engkim huama anun na ngay po da kham ngamin amitin nan ko naman mo chu. Ngay tha chi rual ruat lovin German tuin huay longin akalta a. British Isles kalhualin. Atlantic Ocean a. South Africa lamashut kualin. Indian Ocean a kalzelin. Sumatra thiarkara penang chu ni somkwa athang noin na thlengta a. Penang atang chuan ni chwa naram. Land of the Rising Sun kopui Tokyo a athlok lut li ani. Japan rama thlen vele Japan Premier General Tojole ama thuron petu asipay ho tu pakhat nen arwali na mua. India zalien na tura be tum dan le atum ru zia chu. An chan pui thatho zong takin ahan fa thlap thlapa. Anni pani po chuan I helovin chan pui chu an tiam ve ngal tamay renga. Tokyo Radio atang chuan East Asia a India mi cheng tile. India rama meeting ei lo sha turin nam ko na thupuan chu. Lau na le team na nei mia alo le. Phule thatho takin hoi hom kal rai mai hian han puanga. Chutatang zongin India rama British school pui cha turin India le lungpanin anin buat sai tamup mup mayani. Kumsang khazakwa somli pani July ni a Tokyo atangin Singapore Bose chu athlok luta. Chumi nu ni a chuan India nam ai o palai. East Asia atanga local ti shwai tu Raj Bihari Bose chuan. Bose nau pangjok ne na chuan shwai tu ni na chu ahlan filta a. Chumi chuma Bose thusoi chu tun thleng hian aro puizia an la shil fak thin. Atuk le July ni nga sangkha zakwa somli pani a chuan Indian National Army Supreme Commander ani na anga khaki uniform in thuamin INA parade in dikturin naron in lana. Singapore Town Hall kot zolzaw pui maya chuan INA sipay sing rual chu antlar thim rut maya. Hemi chum hian ani India zalien na sipay indaw na awla. War cry. Jalo deli ti an puan chua tak na chuni. Bungkwa na. INA parade masaber chu. Singapore Town Hall kot zola chuan Indian National Army chu anin tlar thim zui maya. Chung sipay tlar malama chuan Bajapur wal chu andinga. Malam do sana chuan Bose chu. INA Deputy Chief of Staff Colonel Habib ur Rahman nen anding duna. Rani of Jhansi Regiment tele. Motorcycle ruale sipay rual zongzong ten sibayan buk no chuan heti hian thu ahan soya. India zalien na sipay te u. Vo in hi kadam lai ni a kani chuan tlak berani in kasya. Pathian in kovel ma a India zalien na sipay in ni na puan chuan hun min pe hi alom om kati a. Chu sipay rual chu tu na hian British school puiton turin indaw na phaizo la anding me kani. Chung sipay te chu British in India abo in ngongkol thing thatu ringot adaw tura in pe an nilova. India zalien na tura daw tu an nizok. He sipay hi nam sipay an ni awangin.
India mi tu po in chuan na chang an hre tur ani tuna hian British lalram kan ta na thlan khur thuk tak ma se no pangjok te chuan lalram chak tak anga an hriat si chuan mual liam meka kum sang kha zakwa somthum pakwa a German sipai auri chuan Paris lama an tirwal thup thup angle Japan sipai huai sen indo na ma chona pen mek ten Singapore lama ti chunga ma an son dual ang khan ka sipai puile ka thian te u keini po in Delhi lama ti chungin malami panze lang u zalen na tur he indo na a hian tu te hinge dam kho chuak don ami malin tu ma kanin shelo ma se he ero hi chu ka sia kan hne na ni alo la thlenganga kan thorim na chu a thlona luang ral lovin kan huai sen na te chuan min chan him don si a British lalram kan thlan khur nge ni chin India rama chuan alomin mual kan la moi don si a chu kan moi tur mual chu man lai atang to a Delhi a lal kila ngei chu ani kan la moi tur chu ni ama ero chu salatang mek mi puite hian vo in ni bak chuan tur kan la nei lo awangin zalen na swal tu nam sipai ti aya choi moi tur dang engma al omri si lo ma se he mo phurna thu cha keng tu sipai zom takte din mun ka ngai to hi chuan zan khothim le ni sen sa hnuaya te tuarna le hne na ni ya te po ka thla thlam top lawang chewa tuna hian tui halna le ril tram na te chan na le thi tura malam pan zel mai lo chu engma dang pek thei cheu kala nei ri si lo ma se kan dam le tlang khata kan thi le ruam khata ti amin zui chuan nge na le zalen na ka hruai lu tang cheu India zalen na ni mu hi thil hu phur omani lova India zalen na hi kan ta na tok bokani a zalen theinan kan engkimi pe ang u kan ma a in do na lo om tura pathianin malmin som sela kan sipai ti po hne na pe bok ro se inkuila zindabad ajat hin zindabad hemi chum hian lal thoma po atel ve a ma se hemi hnu a hi chuan Netaji Subhash Chandra Bose hi lal thoma chuan a mule ta reng lo Singapore chu Indian Independence League chuan headquarters a manga ma se lal thoma chu damdoi lam thiam mi ani awang le ama Japan mel ang takani wang te po ani ma na Japan lam chuan an ngai na lek maya tin thona lama thokani boka wangin Japan jing a hlira khosa a nakin lama phei chuan Singapore atang chuan Changi airport lama an hruai ta dai nge a Changi airport a chuan air commodore ofira hnuaya athoka voi khatma British lam hoya silai met pok lo le ral matonga kalmia lovin indo na chu atum tla ve ta nge ani Changi airport a awm lai hi khovela a hun man nom ve lai ani ome athi nu a adeiri han chhia le po in nuama ti zia alang le chin bung som na indo na phai zol pangpar Malay ram chim kil jing zum thliar kar pakhat tuifin ria thwal vel Singapore thliar kar kho chak kil tuipui kam thona chum mun Changi airport a khuhar takalal thoma awm lai chuan ni khat chu ana thona Japanese Air Force Base Hospital Bathara chuan thu in airfield ta thona chum le thlok chuak in su zut ji hum lam chu a thlir ringa atop lama chuan amudalo chuak don tamaya amai mit ching siara akuta secret zuk lai po chu a hriat lovin atla tatapa chutia mu thu siar chunga a thut lai chuan anun ron ngor hing dot khopa ridang lam taka hanral hriat chuan amu thu lai chu tho phan om mia lovin aron kai tho ta thuta churi lo chuan lam chu han hoi thuaya damdoi in atang hlawak lawa chuan Japanese nula mel thatak uniform a in thuam le Japanese Air Force officer pakhat alam pana lo phei chu a hanral mu a chu nula nui ri chu ani lal thoma mu thluron thong tho tu chu hospital batharan lo thlen chuan lal thoma chuan air officer chu chi bai lo buka lal thoma be sei phak lo tak main nula chuan lal thoma chu Japanese moti in an chongin han bia a ma se lal thoma chuan a hriat lo wangin sap chongin a hriat lo awanga apoi ti zia chuan a han changa nula chuan min ngai dam ro Japanese mokati che a INA inimo ti in nui sak chung hian English in han zota lal thoma chuan ni INA kani a heta base hospital a hian ka thok ve ani ti in han changa nula chuan he mun a hian engchin nge i om to ti in han zot le a lal thoma chuan kala om rei lo thlanga alapum hlum lo deu ati a inkom na hun le inkom na man po ani bok lo awangin nula chu doctor duty room a chuan alut ta a nula chungun takin a thlir zui vongvonga a mela tang reng chuan nula na mai ani lo ti chu a hrimaya duty room a alu hnu chuan a ruk ti hian ngun le zualin a mel chu a han thlir non le a sipai tlim puikara a chetlat na rei to em awangin meiche mel hrim a mu tha zo vek to nge ni po a shelo
Chu nula hmel chu tha ati ta em maya. Doktor te nen dam lawan en kwal laia dam lo dang te reng po chuan mit la lek lo hian an thlir thau hian a hria a. Kumpuiling leta nula hmel mu phak lova tlangwal ve si han om bodai mai hi chuan mit le ngai tu na thlengin mei chelaka arop to thina. Chu awanga a om chun mu mel thata po ani ma na. Ma selal thoma chuan tha chu ati ani. Ama chu nula sanghet lam deu. Mai bial lam shet biang sum nei kal mai hi ani a. Lal thoma tan chuan indo na phai zol pangpar moi ber. Khovel enga mu tirata athil mu to zong zinga la moi ber ni na hria a. Damdo in chunga tanga an lo chwale lai chuan nula chuan. Lal thoma chu chiang ka kamel chung hian a han nui sei chawa. Ma se eng ma soi lovin an kalyam le tamaya. Chumini atang chuan lal thoma ril ruwa chu nula chu acham tatlat maya. Anni Japan sarkar zara lo khosave mai le. Namdang thok tu nuai nung taktan chuan bei sei pha ka po arwat lova. Akorban bul chu a han ena. Bel thum chu a in tlar ve te meu na a. Officer kara zong a chuan ommoli na hre lo. Zan khwa mai chuan nula khan eng tin min ngai ve takang mo tiril ro chungin na ngai to a. Kumsang khat zakwa somli pathum Christmas alo thleng don ta a. Japan sipai le a enya zinga madrasi sipai Christian tlem om ve te chuan Christmas mandan turan rel hova. December ni somni pali chuan zinga tangani lengin an Christmas man na tur in chei na an boy pui phili ve hle a. An tlem na wangin an hlimin an phur ve hle ani. An Christmas man na tur in chu Japan sipai thil chei thiam tak te chuan moi tak main an cheya. Tlaidar thum vela chuan Christian chan za hotlem te chuan. Tokyo atanga Christmas man pui tura Father Francis Shimura local tur chu a local le don talo mai moni tak chu tia anin bia khom lai chuan thona aron rita huma. Chumi nu rei vak lova chuan father pakhat le a ma a anula mu to chu an lampana local in na hanral mu a. An lampana Japanese nula le Father Francis Shimura local chu an lo ral clear thapa. Lal thomana chian ti father hnen a mel sha tir pa zel chuan chibayan buk waldan dana. Nula ne na chibayan hanin buk tur chu in phung mu vai to ngangan ni awangin in kom ngi sa hle to angmain an nui tlang borbora. Lal thoma chu a hruai tu ber chancang deuh ngangani awangin le a melin Japan mel an em awang chuan nang chu thai ni mo ka fapa tia zot pa ina han kai kwa thua ka. Lal thoma chuan nui deuh chung hian thai chu ka nilawa. Am ai ro chu nang ma ni ang boka Mongolian thla mi. Ai ene polatel. India ram chunga barmaram rishu la cheng thin ka ni a. Kan nam chu kan va in Christian kan ni ti ina changa. Father chuan in nam chu in va in ka unaw te in ni chu Christmas kan man ho thei do na wangin kalome ati a. Lal thoma po chuan Father kalome. I local thei lo kan hlau te lul nen. I lo thena wang hian kan lom tak mewani ti ina han chang ve a. An Christmas man na tur inan han fan thuak nu chuan Father chu a chen na tur an buat sai in tipeng nuam taka chuan a bungruan nen an lu puita a. An chwale nu chuan lal thoma le nula chu an ding du na. Nula chuan Christian ilo ni ve reng ani mo ati a. Lal thoma chuan ni ve e Christian thatak ni hi katlin lo mai po a ti a achan nu a. Ani min lo ngai thiam la. Nang po Christian ni ve ang tiro a han ti a. Nula chuan ni ve boke aming chuan khonge Christian kan lo ni dun mana I han in chibay le te ngotang ati a. Lim takin chibayan han in buk le a. Kumsang khat zakwa somli pathum December ni somni pali ni chuak chuan khotlang lam kol kila na ile to a. An thian dang te po ma ni buk lam panin zan in khom le mabakin an hodar to a. An ni pani chau chu an Christmas biak in hong chung kot zol pangpar buk buladingin soi chak le soi du zok nei rusi. Ma se la soi chuangam rual si lo pai ruk nei reng chung ve chuan an ding du na. Lal thoma chuan ani le hei lim takin Christmas kan mang ho chu ani a. Krista zara in shatar te hian kan Christmas man ho masak bera hian. Kanin kara rem na aum le zwal theinan iming min shil phal chuan kumin Christmas chu avanuam le zwal don em a hanti a. Nula chu anui saka. Lal thoma chu en phal lo en taka en chung hian an hai shata. Chuta. Isya jang du tur ming po ani kher lo theya. Ma se I thei ni le mai tan po. Kaming chu kimoto matsuda ani a. USA a kanom lai chuan Laura kimoto matsuda ka inti deuh kher thina. Tin mitam zok chuan Laura ti in min ko thina. Nipuna kan lo kir nu hi chuan kimoto ti hlirin min ko ta zoka. Chu ka du dan po ani a.
Chu wangin min ko ve du changa ompu in kimoto ti amin ko chu adik zokin ka ring. Chu kan sarkara ka inzia lu dan po ani ati Lal thoma chuan. Ani chu Amerika lama ti po in lo om to ni mo ti in han zo dil chu ta. Kimoto chuan. Om to kapian naram le ka seilen na mun zo ka sin. California bia Los Angeles kaya nga Long Beach kan cheng china. Maase Niponese sarkar in Pearl Harbor an beya USA da 1.2 khan. State sarkar chuan Niponese chung ko chen khat chu not chuakin kanram lama min kir ta hloma. Keini chung kwa po akirzi nga kan tel ve awangin. Tuna tak hian kan ule pa chu Hiroshima an khosave me ka ati Lal thoma chuan. Ani le he indo na huna hian eng titur bera local nge ini. Soichi ani chuan min shil theila kalom khopang ti in ngai mel tak hian han zota. Kimoto chuan mel him tak hian. Soichi Amerika rama kan lain so than typist na ka thok china. Tuna po hian English lung intang chung lo zia ka Japanese siak chuak le zel turin min tira. Tin chu lova Imperial Defense Affairs ka thok sa reng renga. Hetia ka local ve hi ka inchir lo hle mai. Nang nian kanin mutalau si ti in may nei tak hian han changa. Ni chu atlapil to Father hlen na pinda na tang chuan radio hian. O little town of Bethlehem ti chu aron sarwai ruaya. Chu hlalung len thak tak chu rilrupang kinga ngai thachungin lal thoma chuan. Kimoto kor ngonga bol hlo kai lak sak pa in. Ilo chu ti wang zunya English thiam em ni. I opoin American opoya ang katide ureng ani. Kimoto kay chuan ka mu che awang le ibyang nge ka bya ka wangin ai ani hi aletin nuam ka ti pha Ma se lim na hi tilim tu atanga lim chanzel tu ra om lo chuan tilim tu chu tilungai tu chawan chang le thei thung thin he Christmas ni enga hian katan lal thara lo pianga chibai buk nan rang ka chak le bero le mura mai pelovin ke chuan ka thin lung hi ka hlan don si a han ti ve khala Kimoto chu anui saka sir mel ngai om chun na tak mit me siai sai chung hian ngoi te ni china father hne na iming soi kha kalongman chiang lova min ngai damla iming min shil ve don lom ni ti in han zot le nga ta lal thoma chuan nu lakut veilam chula in azong bun rang ka chakle siaw le lung hlusen duk eng phet chu toy sak heu chung hian kaming chu isha du phot chuan ishat ma chu ka hril non le thinang che lal thoma ania thoma ti in min ko mai thina chu ka minga izung bun hi bun ni se chuan rang ka chakle lung hlu aya thir zai kwal po bun ma la katan chuan a thamwan pui om zok tur ti in nu lakut lum hiam chu akhal heu hewa chu ti lai tak chuan father chu apinda na tang lo chuakin anni pahnih ding dun chu aron fin ve chu ti lai taka changi airfield atum tur thlo na vir vut chu an thlir tlang tari bungsom pakhat na Christmas thu cha changi thlo na tum mun in sang tawar sang pui mai chuan san lai dar som pahnih chu akhong ri bul bula Christmas an man na tura an in chei moi aming Christmas in an ti chunga chuan INSC pai Christian tlem te le Japanese Christian tlem te chu zanla in khom mang turin an thungoi thapa anjinga chuan meichhia pahnih chawan tel ve chungte chu Miss Laura Kimoto Matsuda le Mrs. Yako Ekuchi an ni Mrs. Yako chu apasal General Eguchi indona athi thlan tlo tura local tharani Malay Peninsula indona ralkuta apasal chu athi Atlan tlo tura Nagoya achanga Father Francis Shimura Arwala local ani Christian tlem te zanlai in khom chu Father chuan kai shwaya he pathian thu cha toy fam kim takhi asoya Mesia lo piang chibai buk tura mi chithum te jinga berampu te kha I han thlir chiang ma saber phot te ang anni chu mi re thei mi hausa beram en kol tu mai anni ma se pathian chuan Mesia an hailo nan Krista lo piang chu apian na khwale apian na mun le amut mun le an tuam thu chenin a hai rual lo turin a hril chianga intan Davida khwa chandam tu apiang ta lal Krista chu tin hei hi intan chin chha na turani no sen po na tuam ran chopek na thlenga mu in mu ang ti in akalakal swal rual lo na tura chiang in na ko mu chu wangin mi mol le mi re thei mi ta pathian a chianga mi hnuai hnung te laka a hnuwa thup ngai lo zol nei soilok angin no sen te le hnu te ne lai ka fakna atifam kim ta si tin adot le chuan berampu ti aya fing zok le ro pui zok kho chak mi fing ti anni chuan arsi mu in zui ma se tu lal nge piang do na khoi hmuna nge apian po an shelo
Arsi eng chu an pong en zon ringot mai ani. He an zui arsi hi mesia arsi ni ma se. An thinlung a chian fak lo awangin arsi eng chu an ngai danin an chui dona. An rin thu in an rin na mun an dab boka. Chu wang chuan kal lo na tur an kal ta ka wangin nau sen suat tur khovel lal laka beise na ngat tu an ni. An ma ni awangin nau sen kum ni hnuai lam rotin an oma. An ma ni awangin mesia chu an tlan bo pui ta si a. Heng arsi eng a mesia zong tu te hi. Bible shiat na atang ringota pathian thu tak zong tu te hi an ni. Bible shiat na atang ringota mesia mu tum tu chuan. Ro pui na lal ina ngay na a. An zui arsi eng mang chuan mi ti an chun luma. Nau sen mi re thei an suam chin. Apathum na chibay buk tu chu. Chibay buk tum tu zi nga ro pui ber. Ring tu ro pui. Arsi eng a zong tu te lu na tla khopa mi chung nung Heroda chu ani a. Ma se ama in siat na pakhat ma anei lova. Lal Herodan ama tluk tur lal lo piang tur ngay thei lo ang khan. Ring tu in tivesi. Krista ro pui ay ro pui tum tu ring tu. Mesia chibay buk tum ve ang in soy si. Ma se tu ma chibay buk du lo. Ma ni chau chibay in buk lut tut chin te hi an ni. Chu wangin kan Bible chuan. Mi fing fin na chu katibora langa. Remse at na po kapay tlaang ati reng ka. Berampu ti anga in ngay tlomin. Nausen chibay buk turin ho ikal nga lang tiin. Father in zan lai in ko matut sa apuan chu alay chuan. Lal thoma chuan kimoto chu avamit sir zawa. Ani chuan mit lalaw le ka father chu enin. Ngun takin nalaw ngay tlati avah mua. Chu zan lai in kom hun siran zo nu chuan. An Christmas cake chu father chuan an zawaya ta na pila. Ei tur chi sang ein. Father chuan piano tumin Christmas la asaruay ruaya. Zan lai in kom ba na ei le in chi sang tlay taka an ei nu chuan. Atu ka in kom le turin ma ani mun chewa an in chendar taria. Ma se he zan hi tu tan po zalien zan le. Thol taka andu na lam lama an ping pei thei na hun om chun nga ni awangin in chendar tama se tu mut ma ala chuak lova. Atu ate ma chuan mut mai zai chu an ri lo. In kom ngai zol deuh te chu muam lum thum zo ka in nang fak turin an in kom dar sang hloma. An hota chu lal thoma le kimoto chu an kal du na. Ral khata BBC in Silent Night asarui rui chu ngai thati ti chung zelin an kala. Kimoto kal na tur peng an thlen chuan an ding du na. Lal thoma chuan. Kimoto ho ka om na lama lo leng veri ro. Zanin anga zalen hun po kan mu kha thi. Ka chen ve na po min la mu pui leinem. Tuma om pui dang po ka nei lova. In kom ri ang miang. Imut po ala chua bik lau kha ti ina soma. Ani kimoto chuan riru achak taksi. In thiam lo de uriru chung si hian. Keizong min mu palanga ka minga chevya wang ti ka lawani ti ina chang dewa. Ma selal thoma chuan. Zan in hi Christian tetan kan zalen na zan. Suaswal na atanga zalen na om tura pathianin min chan chua zana ni awangin. Kan zalen na chu mga ina awanga mual po pui ngam ni isyat lau chuan. Ithin lunga zalen na chu ila nei lawani chu. Kei chuan nang ne na kan zalen dun na chu mual po pui turin. Kamu pata chang chekhan mi te min nga idan tur zong nen ka kheng bet dei to asin. O ti mai ro. Ho, ka om na chuan zan in Christmas hun lim om takhilomin. He indo na chum pui zing hi thei hil turin Christmas himang do nang ti ina som ta heu hewa. Chu som na rimoi tak chu kimoto chuan tuar harati a. Lal thoma chuan a han pot na ya. Ho kimoto ti pa chuan a pom thoka a fop ta vong vonga. Chu ti lai na chuan an taksa chu. He shing lam ko vela hian cheng ve ma se. An nun na thara vero chuan mga ina tuipuya. Thile dam po in omzia nei phak lova siat na to vek na lal inan lo adu na ni. Thocham ko pa in mga ina nun in kam theilaw no na in nek dal vek chakin ko vel hi an chung tlak ani. Airport sira Church of England biak in chong sang dar chuan. Zan lai pel to ti siat takin dar ni aron khong ribul bula. Lal thoma hota chu mut chuak hian a zemin a zem phamul lova. Atuk vera chang chuan kimoto ho na lam kong chu thlir chungin. Christmas zing jian tlifim ple seng kara kimoto chu athin lung zong in angai tu a. Indo na hian thisen tamzo salova in suat na le. Ara plak thei ang bera ral thuam tha ber ne na in ti mang vek du khopa. In suat chiam na chaw alo thlen bik lo zong ani e. Mana ka mel ma te chu tu na chuan ka mga iberan lo ni le ta a. Chung zinga chuan ka ti sa tluka ka mangai alo tur chuak ve le tanghal sinen. O, kovel tak hi chuan nuna vatlak thing danglam thei ngai em. Mana California Rose Park ha tuna chuan khochak choklei para lo ni ta a.
Mana Royal Air Force ngal fek po tuna chuan khochak soklei par bom tu pheng phele pachang le ta si ti ina ngai to aneu newa kimoto hota po chuan mut zai rel thei bik lo anun na kong pui chu manga ina dar tui chuan a luan zor hne pa khothlang le khochak ram tlangwal chiar sen lo sang tam lo tong to in manga ina tui nang thlum ber ber tul tu za tam lo tong thin to ma se chumi zana achak na thazam chat zo tu ang chu ala tong ngai lo atu ka Christmas an man dan tur don neu neu chungin mut zai rela amut ma chuan san lai pel tu zing lam dan in khong ri bul bul bok khan anga itu ana chu aron chong thole a asil fen po hlip chuang lo chuan akhuma a han let thal to pa manga ina hian ma ni nam le chi pui reng lo soi chuang lo du zong tur hi chu khwa ina rela chu chu kan ton ti ka pia nga kan lo tuiral mai thin zong ani hi mo he kala mel shiat lo tlangwal hi mi ngai chuan thing le ra mu pui fu ang mai ni ma se ke kata ni ro chuan thu ro anga nun nem le nightingale tluka omoi ne yani kawan doi ai sar nge ni anga mal som na ra bi thar tur zok ti te in anga itu a akhuma chuan le tap tap maya atu ve ve po chuan atu Christmas ni eng lo chuak tur chu ngaklel takin an muak du na in mu le hun tur mol chunga itu in anin kom le huna an soi tur te donin chu Christmas ni hlim om tak chu mut muna muak thleng turin mut zai an rel ta a bung som pani na zaren na thiar kar lom zanin Netaji Subhash Chandra Bose kuta thune ina pum hlum hlan ani nu chuan INA tumbul pui ber India zalen na tura anin do na chu chakcho ka akal theinan Indian Independence League chu antiliana meichha po ral bang bik lovin meiche sipai pol Rani of Jhansi Regiment adina meiche fel tak mai Dr. Lakshmi Swaminathan chu commandant ani a Singapore ka pui chumun pui ni in October ni somthum pakhat sangkhat zakwa somli pathuma Singapore atangin India zalian sarkar thar lo piang ta chu khovel shia ta puang ta a chu sarkar thar chuan atuk le zana kumpinu le America ado thu po apuang zui ve ta ngal boka Netaji Subhash Chandra Bose chu sarkar thar luber Prime Minister ni chungin Minister for War and Foreign Affairs achanga tin politics sawanga kumtamral tlana Asia khochakrama lo khosato Ras Bihari Bose kha cabinet rank ni in Supreme Advisor a thunga heng mi te hi Provisional Government of Free India roi tu te chu anni Women's Organization Captain Miss Lakshmi Publicity and Propaganda SAAR Finance Lieutenant Colonel A.C. Chatterjee Supreme Advisor Ras Bihari Bose Advisors Sardar Isar Singh Karim Gam DM Khan AJTV Debnat Das A. Ilapa Secretary Ministerial Rank A.M. Sahey Legal Advisor A.N. Sarkar Representatives of the Armed Forces Lieutenant Colonel Shah Nawaz Lieutenant Colonel Azid Arod Lieutenant Colonel N.S. Bhagat Lieutenant Colonel Gulzara Singh Lieutenant Colonel M.Z. Kiani Lieutenant Colonel J.K. Bonsle Lieutenant Colonel Ehsan Kadir Lieutenant Colonel A.D. Loganathan tin heng ram paruk te hian India sarkar thar chu sarkar an pom hala chung ram te chu Japan Germany Italy Croatia Burma Thailand National China Philippines le Manchuria ram te anni October ni somthum pakhat sangkha zakwa somli pathuma India Independence puan nu loka chuan Greater East Asia Conference atel turin Bose chu Tokyo a akala Japan lalber King Hirohito chuan India sarkar luber angin alomi khwala Japan sarkarin alorel thluk to angin he conference November ni nga sangkha zakwa somli pathuma hian Japanese Premier General Tojo chuan Anramlak Andaman and Nicobar Island chu India sarkar thar hna ahlan ta ngala Bose chu December thlatop lama Tokyo atangin Singapore akir le a chuta tang chuan India leilung zalian masaber Andaman and Nicobar Island chu tlo turin December ni somthum pakhat sangkha zakwa somli pathuma athlok lut ngala he thliar kara acham chung ngei hian India sarkar thar chuat Andaman and Nicobar Island chu Sahid Swaraj ti in aminga thlang ngal ta boka he thliar kar hi India leilunga chuan zalian na mu masaber leilung anita ani India sarkar thar chu mirama sarkar wak vai mai ni bik to lova maniram ngei nei ve ta ka chuan Indian Independence League chuan lomna nei arela INA chuan mani omna mun chabalom turin thu an thana changi airport ta INA omte chu helom nani man pui turin leagues headquarters atangin captain Krishna Rama lokala
January ni ruksang khadzakwa somli pali ani a. Changi airport a INA mi somnga emolek chu zingda ruka INA flag chibay buk na nei turin mani uniform na alberha in anin tlar thapa. Flag chibayan buk zo chuan Captain Krishnaram chuan Netaji athucha chu achiar chuaka. Chumini chu kongdang man vak ngai na aom lo awangin tlailama roi pui che a Japanese officer poi mo zwal kil puyan tuma. Inkhom nan le roi kil ho nan Japanese Air Force Recreation Room chu moi takin an chei bola. Chu an roi pui khwaliana chuan Japanese Air Commodore Ofira chu an soma. Changi airport a chuan ni atladon nai to a. Ramhun sang de uzoka ero chuan ala sa wara. An mi som mi poi mo tak. Wing Commander Muratate. Naval Commander Suzuki te. Intelligence Officer Colonel Isamu Sonada. Medical In Charge Colonel K. Sukahara le. Lieutenant Colonel Sawaka Tole Group Captain. Hanki Uwe Morate po an lo thleng to a. Chungan mi som poi mo tak te chu Captain Krishnaram chuan lo besom velin. Chong le tu mangin alo chiaw aw zela. Tin heti lai hian lal thoma chu jemadara kai to a. Ani lo hi chu INA zinga JCO pakhat. Subedar Oman Singh chaw a omani. Tlaidar nga minute ni in alari lo che atia chuan. An Chief Guest Air Commodore Ofira chu British motor car chuangin alo tlan zara. Captain Krishnaram le jemadar lal thoma chuan an lo thli renga. Ofira chuan Japanese nula mel du fashion. Kimoto Matsuda chu aron chuan puya. Ahmalo kadu taka mudmo nar mo a alo nei to. Chutia aron chuan pui tamai chu. Ingan ti churing ma su se mga ina awangin ariru takin alo thik ru hle a. Captain Ram nen chuan chibayan lo buka. Kimoto nen chuan in sheto ma se in she sakya ang chawalangin anin bia a. Chibay kuthinga anin buk nuwa chuan Kimoto chuan. Inglai nge officeri lo kai man. Khonge lompuinan ka han chibay non le te nga tangche ti pa a mga imit mei thinlung chun rai chung hian akut chula in chibay sakya alo tak chu a han buk le nga ta. Ma se chutiang kara zong chutilam hoya hanin biak muang chan manani lo awangin in chung lama anin zuilut lang ta a. Air Commodore Ofira chu padar hlai phek phok mengbui lek lok fit nga le in chili ay sang lo pasanghet mak mai hi ani a. Eile in laman che ma in khom na hun toy te an neya. Captain Krishnaram chuan Nipanese Sarkar chung alom thu le. India ram pumin zalen na fam kim an nei nu po a ram in chan het kum khwa tur an ni thu asoi nu chuan. An khwalian Air Commodore Ofira chuan. India Sarkar du sak thu le. India raman lak bela piang chu Indian Independence League kutatlan ngal zel tura an Sarkarin thu ati tluk to thu asoi boka. Chung hunan man zo ero chuan kil le lamatang hian Japanese rimoy aron richuak ta dupa. Adu tan in tur chi sang chu an ron choi chuak ta zunga. Chung officer za tham pui thukhom chuan dokan bialian pui mai hi an kil khup maya. Alaya chuan Japanese siam pangpar siam chop moi zet mai chu pangpar huan vulwang lai ang mai hian an khoi jing chuk maya. Chunglama tangin electric eng no dul rui mai chuan aron chun no sur mai boka. Chutiang eng hnuaya khotlang nula inchei Kimoto chu alang du kher mai. Eng dul jai roi kara mga ina mit me lo mit sir le zau thin tu lal thoma mit mei chu. Kimoto chuan arul to ka det le zau chung hian akyanga chu Japanese Navy ho tu Commander Suzuki nen an hanin bibok thina. Zana rei tela an thoma thatel tial zela. Chin Hills lang dung lama Japanese jet luan hun lai ni boka an limin hai limatiat tak miwani. Zana lo rei deuh china an mit ming alo nut tak deuh china chuan. Officer an ni na anga anin zana le in polo na chu an khul liam zota ani ang. Atua te po mai chu anin mi chekom bor tlang theu to maya. Nakin dewa chuan Kimoto po in atwar ta bik lawani ang. Lal thoma bula chuan ron thu phein anin kheu ta zewa. Chutia omzemu mal omlova anin kom nuak lai chu in. An ni patni chu pon tlifim dong turin an vak chuak dun ta a. Changi airport pan na kong pui chu panin an chuak duna. Zan thlano eng poriai nuaya chuan in ngeng rialin muang changin kong pui an zo duna. Airport lo na tur kong peng chu hersanin kong te zok chu an zo a. Indo pui ma a English missionary ho chen na hlui. Mual pong mun rem det thing buklima chuan an thudun ta a. Chu zan thing thonuam tak le mun fian jal taka chuan tu ma mit mei veng lovin khovel hi an mang ta a. Anin kara rin hlel na ten fai tur eng ma a om to lova. Abula chan ngai la ni to bok hek lo. Kan ni lek liam ta Christmas rem na ni eng chuan alo rem khom vek to si a. Kimoto Matsuda la chu American nung changzik tuak taka seilian le. Tunai khotlang non royal pol pa kanulat lo mang to ani a.
Lal tho mala chu English kai shoi na hnuaya tlangwal in zir chhuak ani boxi a. Engma soilova an thut duna tang chuan an tan khovel hlim na zong zong hi an ma a aron in phal rei ta fekemoti turin anom hian anuam dam thupa. Atir phat chuan soitur ber po she hlei thei lovin Cliffy min det thing le coconut a chem sing seng chungai thla in anin kwa ngoi hle ringot ri ani. An tan zalen na thliar ka lom zanin mangai na dai fi matla ani bere. Bungsom pathum na mangai na in khovel ngam se. Bangkok atanga bomber thlo na ron zan thlen thum hum po she chang to lovin. Tin le lama an ho tu te hlim hlop bol ri boal po uk sak to hek lovin. Det buk noya chuan he khovel hlim na hi an lo chen ve me ka. Ai ne sipay dang te chu ral kara thile dam thiala mutmu po an to alo lai chuan lal thoma iro chuan in do na khovela mga ina parzu alo tlana silai le puak rang ne namong po hung man lova chun le zan ang khata an man lain ani iro chu Singapore liteng sol vaw kam nuama anula mga inen hlimni an chen dun thungani khovela thil lo thlengin ang khata mitina tuam lai ngei po hian adel da na va in ang lo theingai tak em lal thoma chuan Kimato base hospitala ka mutir ber tumche a ka han muput mai che khachu ngai na mol hi ka shelova diutiru ma in lu lai te khan karon bi thareng che asin hetiang thuthian mangai na apiang thut theyang ti reng ka shelo a han ti a Kimato chuan wan het sau pa hian chuti mo iti tak mo keipo e Christmas mang tura kan father ne na kan local khan airfield atanga Christmas in kan ron pana ka mu atang che khan Adana indan man rual lau hian kanun na chung rila chang hian nang ba du na che hi thok khata apui tlinghal thut mai zunia ati man chawa atu ve po chuan anin nep zo ta lo chu in thlale na chang an shelo kum khwa mai om mangeti khopin anin fop ta vonga chuta lal thoma oma bein athin phutet det chu angai thla a mangai na awanga thakhur der chung hian ki moto chuan o heti hian thidun tamaila a hanti a lal thoma chuan Kei zong nang nen hian thi mai kala thlang ri lo heti hian no pa han ni tamai zokila a han ti a Kimato chuan ni etiro ma se kan hun han enin indo na kara dam chung khosak na ngai to aman lovin ke ni ngei po hi indo na awang chawa in tonga hetia om he kan ni si a ma se kei zong in nei lo tur chuan ka in phal lo nang kan in nei hi ringem ti in han zota lal thoma chuan hetia kan in ton ngot dana hian in nei tura pathian samsui te po kan lo ni ma na kan nam thu fing chuan mani nu pui tur chuan ban phalan ron not mai an ti a chu wangin kan in nei lawang ti tunge soi thei ma se kan in ton na leilung hi zong in ka du thu asam lawani in do na ni lo manga ina in khovel ngam se ka wa han ti tak em ma se pathian zara ne na kan la changanga hlim takin India zalen na leilunga emo ani lo le ni chho anarama emo in then le ngai to lo turin Father Francis Simura kuta ngei khan kan la in nei don nia ti pa chuan apom het sau sawa Kimato chuan he in do na hian chung ko in then na te then rual le mani ram ngei chwa san na te hring ma se le lama chuan hriat ngai lo kar la leng te nen la hriat ngai lo mangai na ram kan chen pha thong si a kan thian te thisen luang ta khan kan in mangai na hinem het se an nun na an thlak hlet ngoi an chan tak te chuan kan nun na hi hum him se ti chuan an tuar na azara ke ni pani hian ram thara mangai na lo chen ve thungila thoma ke chuan ka mangai che a ka mangai kum khwang che nang idam chungin min mangai ve angem ani lo le kanin nei ngei ringem ti in thaphang o lau thong in ni tliam chung hian a han zota zan chuan an hriat lo kara dar som pani don lai lo hruai thleng le man to a an ho tu te roi che thom ri luai po are dak to a ma se tu ma mit me an veng lo tin tu ma la an hlau bok hek lo an kara mangai na ro me zam chuan an ngai to anate chu atimol zo to in lunglem nei lovin an pani atang ma chau lo chu an thin lunga engma leng mol to si lova zan te chuan an hun thlak hlel tak chu anga kin atoi khomwan pui chuang si lova ti sadanin mut chu ma se an ni pani zong mut chu an pia lam rama mangai na bok te an lo ari si a Bungsom palina siam pashanga kul chunga bosa chu Andaman thliar kara tangin Bangkok tlo kwalin Rangoon panina thloka Rangoon a hian INA Supreme Command Headquarters le Sarkar le an party Indian National League mun puyan hunga Singapore chu rear headquarters alani ta thowa
Mun pui bera rengun an manta ka wang chuan INA sipai tamzok chu rengun lama anin sona. Tin heti lai hian Japan sipai chuan Chin Hills tlang dang an lon chuak to in. An matina chuan British lam chu an tol hun veka. Tin INA lampo in Chin Hills pa ka arakan lama ma an la a. February nili sang khat zakwa somli pali pei kha chuan takin anin be na a ne tu an ni nge ani. INA tan pei chuan heti hun lai hi hun lim bera ni hial ome. India leilung nge an thleng ani to a. Chu wang chuan Provisional Government of Free India po a ministry an tilian sawa. Tin Rani of Jhansi Regiment Camp po rengu na an hongin India mi tlangwal lu tharte tan training na mun bera an mangzuya. Tlangwal sang tamrual chu phur takin anin zir mua reng mai bokani. Chutia mishing tamzok an ron lu bel zela wang chuan sumle pai lama po an mamo asang chho ve zela. Chu wangin boss chuan April ninga sang khat zakwa somli pali chuan rengu na National Bank of Azad Hind Ming vo in bank thar ahong sawa. Tin Rani of Jhansi Regiment po may chipol maani se ral thuam ne nanin famin rong ru tharan lak bel boka. India atanga British kolpui khenthon anin beise na asan ema wangin INA tan po aphurom le zwala. Karlawa Chin Hills tlang atangin Manipur phai ruaman tlathatamaya. Chu vele INA sipai matong te chu chalo Delhi ti chungin India leilung chunga ngei ho in Delhi panin an liam thlanghal fura. Imphal atanga mel thum le ka hla a omhunan beng bel veta a. Heng thila wang hian INA mi le sa reng chu rengu na insuan tura thupe kan ni a. Rear headquarters ngak tura ruat te ti chau lo chuan rengu nan panta veka. Lal thoma po chu rengun kal turin na inbuat sa iveta a. Ma se rengu na a in report hun tur kha me ni sompanga ayat lai lo ti ani awangin changi hmuna ala chambang ri a. British sipai man khom barmaram then khat le Chin Hills le mun sang atanga saltang te chu. Rengun prisoners camp siam thara anda khom awangin kimoto po chu rengun lamakal tura ti ani ta thuta. Nikhat chu lal thoma chuan rengun kala tum na ito awangin kimoto chu mulo theini ina in shilawa. Mu thuai tumina chen na man laya tourist hotel thin lam chu panin motorcycle in na panwangwanga. Ma se athen ma corporation market in lian pui kyanga atlan lain kimoto chu amuta hlawa. Restaurant nai bera chuan lutin za zela chaman hnem duna. Lal thoma chuan kimoto rengun kal tura ko na kamu a. Ma se hun kamu theilok lo wangin ka shil rang theilo che ani. Ti in lungai mel takina han shila. Kimoto chuan kalom lutuk ati lai chuan lal thoma chuan kimoto po kal turin thu an pe ve ti ala shiat silo awang chuan alo lung hnual ri rumana. Ma se kimoto chuan a soi zela. Ngoite keipo arang theyang bera kal turin min ti asin. Tuna kalo chuak po hi rengu na kal tura min ti awanga shil tur che alo kal kani a. Oi nang ingtika nge kal tura an ti che kan kal rual theyangim ati chula. Lal thoma chuan me ni sompanga ma akal tura ti kani a. Ka kal tur thu hi ka shil ma lo che chuan kal po ka tum lawa. Kal na thupe ka mu tir phei chuan ka she em maya. Ma se pathianin kan huna vonga. Hetia kan pani nge kal thei tura min ti hi. Vane ina min pezel do na niyang. Nang engtik nge kali tum theyang ti ina han zota. Kimoto chuan kala she chi alo. Rengu na prisoners camp tharan hona wangin ka tul hle don ni in karing. Kal ho sham theila ka vati ti pa chuan lal thoma kut chu akhal heu hewa. Lal thoma chuan restaurant ngak tu le midang omve ti mit mei thlir zau chung chuan a han thut nai sawa. Kimoto malpui chu dokan hnuai lama khan ro chung chuan nakti phian rengun panin thlona pathum chuak tura oma chuta chuan kan kal karing. Nangpo chuta chuan kal ve ngal tu mang che o. Renguna chuan changi mun ang hian kanin om nai to kher lo mai theya. Irem chan ve chuan kan then tira chol kan dil do na nga. Barmaram kan fangdon niya ati sapa. Kimoto po chuan rem timel takin aluwa bunghata. Restaurant atanga an chuak chu motorcycle chuan anin phura. Air office lampanin an tlan dun tawangwanga. Air headquarters office a chuan flying sergeant iya momoto chuan. Rengun kal turan ruan na li chalo phardal dala. Kimoto mu vele. Kapi hei naktip khian rengun thlok tur zinga kal ve ngal tura ruatini alo ti thuaya. Chuta anni pani chuan lal thoma chukal ve turani le ni lawan zota. Sergeant chuan aminga tel velo. Karin danin anni INA chu ahu hawakal turan ni karing. Tin nang chukal man mo turati ini a. Anni ro chu antan kal man mo chu lo wangin hundang an larwat le zok do na niyang alo ti a.
chuta an ni pahnih chu anin ena sergeant vek chuan kalve adu ani chuan group captain in hmu a thang ke chuan thu nei na ka nei lo apoi ngot mai hati a Rangoon ko thler lun lai tak Fair Street a lal thoma alen ko thon lai tak chuan British model car hian aron tlan pel thuaka lal thoma chuan tu te nge chuang po anga isak lem lo lain apia deuh kong ko ya chuan a ding chota kar kong khar chu aron in honga achunga tang chuan Japanese nula zuan zang tak mai chu lo zuang chuakin lal thoma lam chu tlan chungin aron pana chuta zet zong lal thoma po in tunge ani a hei talo ko thler lun lai tak ma ani se in pom te ti hian an han in loma kimoto mat suda chuan engtika ngei lo thlen ve oi kalom lutuk ilo kal lo hlen don ta emo kalo ti manasin ilo thlen na rei to em ati chula lal thoma chuan nimin khan kan lo thleng ve chawa chu wang chuan vo in lam chu kan ha chola ha chol ni rem changa ton pal hlau che chu ka bei sei phak lo na in khopui thlir pa in karon leng chuaka ati a kimoto chuan ho thoma keipo karem chan lai ni boka hei motor ka keng hlau box si a kanin murem chan mana tuifin rat kama te ile ngang miang kan man tak le shwa de gon pagoda te po kan endonia ti ina soma lal thoma tan chuan han hial phal rual ani lo awangin kimoto kara chuan chuang donin tuifin rat kam lama an leng dun ta a tuifin rat kam vel te chu in do lai chu ni lo se du to ka nuam han chen na na i tom fashion hian alanga khwala chu athiangin tuila chu amam zur maya akam vel te la chu du to ka khosak na na i tom fashion hian a moi mai si a kimoto chuan thoma heng lai ram vel te hi amoi ti ro USA kanom laya waikiki vau kam min ti she chuak ma se heti khopa mun nuam le moi si hi indona awangin tuma anuam tola leng lovin are vung vung mai si a indona hi chuan khovela wa han ti nuam lo tak em a han ti a lal thoma chuan ni e ti ro indo hi chu tu tan ma anuam lo zong ani hi ngoi te kimoto ninga lek chol ka dila ho dil vero mandalay lama kan leng khothong mai don ya ti na han soma kimoto chuan kashelo chak chu ka chak khop mai ma se kan ho tu te hian an phalin ka ring lo ke ma chau ka nia ka tul em reng maya vo in po hi ka tul zwal pui ka in su thladewa man le man lo chungin ka ron tlan chuak lui mai ani chak chu ka chak khopa ka han dil te photanga an lo phal zen ma na engtika nge chol chu lai lai ti deu ti ina zota lal thoma chuan du hun la thei chu ka ni a ila ve thei don ani chuan anga po ka ngak mai ang che ati a kimoto chuan ani ho leng rei lovin kan hun lama ikal le thwai jok mai ang heta kan ho tu pa chu a fel khop mai a phal pu a phal mai the sin ati a lal thoma chuan tungein ho tu chu kami sha zong alo ni hlawange ati a kimoto chuan isyang em o group captain Nobukazu Kamatsu ani a Hiroshima akan omna atanga nai te maya oman ni a kanin mel sha sa wangin ka chunga acharya walom ati a lal thoma chuan ka sheve chia lawani chu engpo ni se ho ikal thwai zo kang I chol ve thei hlau chuan a thadon e masin ati a ti chuan tuipui kamatang chuan Japanese 135 group mun lampan chuan an tlan dun le tawang wanga group captain Komatsu office ko tan thlen che chuan ani chuak tur nen chuan anin nang che a group captain chuan hello miss Kimoto office kan bang do na sin engei du iwa local tai ve alo ti a Kimoto chuan nui deu sai chung chuan chol kadil don che ninga lek chol min pek thei takin ka ti a ron biak che katuma a han ti a group captain chuan ifa mamo te thut ve honeymoon in mang don em ni alo ti fiama Kimoto chuan don lom ni mandalay lama he ka chan pa nen hian honeymoon han mangila ka ti a mo kapu nakti patangin ninga lek min phal sak mai ro ti in ngen ngol tak le ngam tlak takin adila ani chuan na chu atul khop maya ma se choli phu viau bok si a idil tlat si chuan kan ui ngam si nang ama ero chu ninga che acha chau ka pe theyang che nakti patangin moi du a han ti le a Kimoto chuan ni ai rei chu ka na inin ka dil ngam bik lo che alom ati a chuta group captain Nobukazu Komatsu chuan ani chuti zong chu em ni du hei chan pa hi khoilam mi nge Japanese langwal heti lai lo omsa te hi ka she chiang lo hlom khopa a han ti le a chuta zong an ni pahni chu anin ena an nui ta a lal thoma chuan
min la shelawang ke chu INME ka ni a changi atanga lo thleng thar ve mai bok ka ni ati a chuta zong an nui tlang le ta a kimato chuan kan Japanese langwal hi mani chongpo thiam lawani hi amuto chuan Japanese langwal mo anti zela sin ati a an nui tlang ta khok khok a siam pasanga kul chu mel ni bial vel leiro chan rem killi nei apon lama tui hwal vel kul mai hi ani a achunga chuan Japanese Army Brigade anin hung muk maya motor lut le chua ka in su zut reng maya kimoto matsuda le lal thoma chu chol lama ni se ankal na apianga an zalen jok theinan ti in sipai thuamin an in thuam reng thowa ma se pon lama civil hotel an thleng duna mandale yani thuman cham chung chuan an mu du zong zong an fanga mandale tlang siam pasanga kul mar lam tlang buda sa khotlang thiang hlim an cheivul chuk hun te chu an tlo a chutlanga tang chuan a chimlam mandale khopui le siam pasanga kul chu alang kwal pup maya achunga Japanese Army mun puya chuan Nipponese langwal rual chu an zi huaya siam pasanga kul chu mel ni bial vel pon lama tui na chim hwal map hi ani a chimle mar chak le thlanga kongka pui pahnih thewaneya kongka pui tin kul chi pa chuan ral ven bu ka om kim veka akul leiro chan rem chung lama chuan pon lama tanga beitu mel maloka nuam tok turin bo nuam tokin len chung chuak veka akul tlang tluan chuan silai tin chuana tur in pen na le silai rol chuana tur ong om kim le veka chu akul chunga chuan a shanin siam pasanga lal in chu a om le ani akul chung chu amoi em a swimming pool moi tak tak le thingbu moi ngial chu a in tlar thut maya chu akul chung chu kimoto te thian don chuan uluk takin an fanga siam pasanga kul chung an fan ni chuan kimoto chuan thoma ngoi te hetiang hun ngai sa nom tak tak te hlim takin fang ma ila ke chu ka thinlung tak hian ka hlim theilawa thuru ka ni a kan sarkar phei chuan hria se an lom lo zom takani ang ma se arem chan lain isha ta chuan soita ila kan sipai te din hun le tangrual lam din hun ka han khai khin hian a chawlama kan tran hi ka hlau deuh tlatani ke chu USA ASEAN le an din hun hria ka ni wang po ani mai thei an sarkar din hun angel hetin an hausa em maya chu ba ka hei ke ni lam chuan US Kamal pui lam hi kan khoi ve theilawa tun thlengin himpia linan la oma indo nei na chim ve phak si lo tin chuan hausak na ro pui takawang chuan indo hi an tlin em mai bik si a tuna la hian German hi an nortomin Berlin hi an nai tual box si a German an tlom vai chuan tangrual hian min be ron don ani a kan tuar lo mai ang ti ka hlau thong riau mai ati a lal thoma chuan kimoto chulam zong soi te su chung thil chu alo thleng ta ani le kan that na tura pathian hun ruwa ta kan ngai mai anga amai ro chu tuna heti khopian kan chaka kan sipai te chuan imfal phai zol an thleng thla in kiltina an chak zok zela chu wangin ke chu tlom zok ni mai chu ka injing phal ri lo amai ro chu isoi ang khan German lam chak le chak lovin ke ni din mun chu ashil via win karing atia ti chuan hlim taka mandale khopuyan fan nu chuan an chen na lama an kir le ta a bungsom pangana kimoto sayonara kimoto soilok ang ngein an thil sia chak lo zong tak mai chuan aron deng ta thuta Renguna night club a hlim taka anom lai ngei chuan alanga pawa puang si lovin Japanese officer ho chu anin bek borsar sar hloma an mel chu hlim lo theu maya kimoto ngai thalo chuan a officer nel tlak ber captain Kitamura chu panin chanchin thar enge sia tin nei in mel a hlim lo ria win ka sia awatiru a captain Kitamura chuan asana en wangwang pa chuan vo in me ni riat mo German chu atlom ta ati zuai raya kimoto chu ain saseng thuaya lal thoma hne na alo soilok to ngangani awangin shil thuai chak le a atu khwa alo war chuan kimoto chu Motohara hospital lama atlan thuaya lal thoma chu wat duty in alo boy hle a ma se pon a ko chuak loka kimoto chuan chanchin lo she to em nimin khan German an tlom ta keini lampu in chanchin thar kan nei thuai ka ring ati a lal thoma chuan kalo she venwal to asin isoi kha adik ngot mai a thei chuan nang phei chu Singapore lama emo aral muang lam tur pana in chuan thei chuan a thazokin ka ring ati a chutia a soi vele chuan thoma nang le ke engtia la khosadun zel turin nge min jina chutia mun la zo ka in sa seng tura min ti azotin lung chetakin ena
lal thawma chuan chutia German an tlawm si chuan tangrual lamin thapuya an ron norna tur lam chu tuipui lam ain khomwal lama as fronta ani ti achiang maya chutia ni si chuan kan chhuah san tak lam Singapore chu aral muang lam tur ani dona wangin ka du sak thila che ka hanti mai ani tin ka soi ang khan tangrual lam hian ma an ron la thei tak tak ani phot chuan keini po in Singapore lam chu kan la ron pan thovin ka ring ati a thui han in kum na huna om si lo awangin anin chen le tari a me ni riat sang kha zakwa somli panga a German atlom nu atanga tangrual lam chan han la chu anangal ngang tamai renga Pacific Ocean thliar kar New Guinea le Solomon Island atangte Noru le Carolina atangte chuan America chuan Guam thliar kar le Saipan thliar kar te chu an ron zuan ta thuak maya India ram lama ni se Southeast Asia Command Hong Tharin Vice Admiral Phil takmai Lord Louis Mountbatten chu commander turin an da thar boka India rama tangrual sipai chiar sen lo an ron in her chuak ta mup maya Karlova Imphal Phaizol po churon la let le in Chin Hills tlang an ron lon kaya Upper Burma Phaizol an ron liam thale ta duaya General Mutakuchi ho te phei chu tangrual sipai ten Chin duin lui le meitei ron in fin na lai Run kho man ti kalewa zingzuma chuan swiping in an rot chiam maya chung an din hun chia tial na awang chuan rengu na lungin tang po chu Bangkok lama buk an chuan chuak le ta a chumirwal chuan Kimoto Matsuda po kalve ngal tura an ruat awangin kumsang khat zakwa somli panga jun ni somthum zan chuan dal thomane nanin hmushama an mang hi ang don em maya Kimoto chuan ka chanvo hi ka ngai to in thoma keizong Khovela hian inga nge more thei tur renga kalo pian bik le nang nen hian kan lo in chara he in do na hian ne tu kan ni emo ni lovemo hlim takin kanin ne yang chukati lain in chena tul le ta si a ti in mitui tla zoi chungin lal thoma chu apom vonga lal thoma chuan kan malam hun hi tu man kan soi thei lova kan hlim na turin hetiang hun hi atul ri po ani mai thei asin tuna hian tangrual lam chu chakhle ma se hemi awang tak po hian Bangkok lama karon kalve pha in he in do na hian achak lo zo kan ni ta ani po in keini INA chuan in ram lo chu hona tur ram kan nei chuang hleinem ti in a nema an pahnih chuan soi tur ber po hlei theilovin an ngoi dun wanga chuta Kimoto chuan naktuk first flight a kan chuak dona min ron thla man sha mangem ti in be sei takena han ena lal thoma chuan dareng ti ange in thwa irin atia Kimoto chuan zingdar sari che a ani ang min ron thlang che ti pa chuan han fo pa lal thoma chuan daria thika duty hunani a karon thla man don che chu ron thla ngei che ka tumang ti a asoi lai chuan Mandalay lama tanga hliam phur rel lo thleng chu akiu ruaya zandar so mani a lein kom kham lo ma se an hunin in kom renga phal lo awangin in mer vong chu she takin anin thla a zingdar sari rik na tur minute som panga al om ti lai chuan Kimoto chuan an chuan na tur Japanese Air Force thlo na chu apan ta a lal thoma chuan a thlir renga in chung dung chen akal ti lai chuan aron le hoya lal thoma chuan akut vai lap chung hian Kimoto sayonara a hanti a Kimoto po chuan aron vai lapa thlo na chu arum ta hlura Kimoto chu thlo na kailon alon kaya thlo na kongkhara alu don chep chuan aron le hoili a airfield sira ding lal thoma chu aron vai lapa lal thoma chuan vai let lap pa hian ama sha thamlek hian Kimoto sayonara timol chungin thlo na thlok liam ta duai chu a thlir ringa alan thei to pa akal kyang ve ta chawa kiltina an malak na lama pianga tangrual sipai chuan Japan lam chu an nor hun zela chen twin luiral chaklaman perkai chovin Bay of Bengal lama la chuan Royal Indian Navy le Royal Navy chuan Andaman thliar kar an chuang kai le to a tin Sumatra thliar kar lama kai tumin be puyan thlak mup reng to boxi a Rangoon khopuya po chuan INN nukhoi le Japanese nukhoi tlem te chawan om to a chung hliam le IN kol tu tlem te zinga chuan lal thoma chu ama chovin mani nampui po om lovin kho har takin oma Kimoto nen hlim taka an len dun na mun hluya te chuan kho har takin a leng rek thina chutia an mel malam ta na bel chunga sa mai an ni to nuwa chuan an mani roi chuak turin Japanese officer Brigadier Torohachi Tagawa chuan Bangkok lama aron roi vele ta a Bangkok lama lal thoma kal ve ta chu doi zok chanchanga kal mani se le lama Kimoto mudo na ain be se wangin a hlimril ru hle thunga Bangkok an thleng chu khopui chu alo ral muang lo hle maya
are hian are thuap maya zana ni se mei de zeu pom lovin athim hian athim khup maya bengo ka thlen vele a lal thoma sha du masak ber chu kimoto omna ani August thla alo de a lal thoma chuan kimoto chu a om to lovani te aring rum ruma ni khat chu army depot a kal line atum lo tak main kimoto ne nanin tong ta lau maya an hlim dun kher mai kimoto chuan oi kalom lutuk katum lo deuh main ka han mu che chu thoma idamem oi I mela hlim lo e mai idam lovem ni ati chula lal thoma chuan dame kadamasin ka hlim lo hleinem kimoto ka han mule che chu ka wa han lom tak em ka lo thlen tira tangin iom na ka ngai ven renga ma se tu man min shil thei si lo in mu mana zan in chu in kompo ka du khop mai huni nei thengim atia kimoto chuan kala she che alo ka cha khop mai ho tu thunwai om ngang hi kan ni a ho in kom kan du si chuan zan in chau chu night pass dilila ani enge kan chuan lamang ti in han zot nga la lal thoma chuan ka she che alo enge chuan lam rem changa irin ishe jok lo mo atia kimoto chuan ka she bik lo engpo ni se ho thingpui in photang iman mo em ni in kom na hun tha po kan mu lo takin kanin mu lo na rei to sia atia an pani chuan an nai ber restaurant a chuan an lu dun ta an han in mudun chu hlim hle ma se in do na lama be se san vak lo awangin an ril ru tak chu a hlim lo ru renga Japan radio la chuan chanchin reng puan that du hau to si lo awang chuan an chana thalawani ti chu mi pa ngai tan chuan hairwal ani lo khotlang lam in do na chuan Germany le atran rwal pui te chu an tlom to awangin allied sarkar tang rwal in Japan maltran an han nor ron ta chu an tan chet ngai na awang ti a hriat sa ring mai la taka Pacific lama ni se America chuan athapui tho in Solomon Island le Guam thliar karte Wak Island le Mariana Island te chu achuang kai le tabok si nen du tokin Pacific Ocean a chuan USA chu avok lal len le to sia tin Asia chimchak lam khomwal lama la chuan Japanese army chu nortom chhovin barmarama tangrual laman khat le to sia ani telin Japan sipai chu tolhun hun zelin Bangkok khopui po chu an ron lu tup tup reng ni tin to mai bok si nen chung thilawang chuan lal thoma chu amang angru in Japan an tlom vai chuan an ni ai ani tan chuan khwa athim le zwal don ani Japan rama lula chu an tan thi na tluka hlau amani tho si a India rama kir le la ral pui ka chunga in barlu na ani mai boksi kimoto ne na chuan engma soidu che alo ma se aril ru tak chuan arbo wazong ru hle maya kumsang ka zakwa somli panga August thla aron den meu chuan ai ani ho tu lok le Provisional Government of Free India shwai tu te po an lo thleng chanta a August ni thum sang kha zakwa somli panga zan chuan kimoto matsuda chuan mumang mak tak mai hi amanga chuan wana tang khian mei al hlom lian zet mai hi alo tla al zur zur hian alo mu a chu mei al hlom zinga chuan anu le pa vir zok zok lai hi amutlat maya chu amang chuan kimotoril ru chu ati shom ta em maya atu khwa alo war chuan lal thoma hne na asoi ta ringota lal thoma chuan thlaphan na tur mangani lo top chu inu le pa chu ring turin oman ni a pathianin zolni Eliza mei ala wana ala chho ang khan pathianin van mei alin ala shwai chho ve don ani chu ti in han nema ma se kimoto chuan chutiang lam chu ni theya a hriat tlat si lo awang chuan a thalam zong in ngai to atum ma se aril ruwa ngai that lo na ruk lian tak hriat si lo chuan akam tlat jeng thung ani August ni ruk sang kha zakwa somli panga alo thlen don zan chuan kimoto chu amu hil thei ta hau lo maya amu thil thei lo na chan ber la hre si lo chuan sahal huam chungin mutmuna ale ta let jingot maya chumi zan angare ti zandang ala tong ngai lo August ni rukarala ani sari na jing lama chuan a hlau thon ang nge in chanchin rap thlak tak chu a heta ani anram anu le pa ngei chen na khopui Hiroshima a chuan USA in atom bomb thlak ti a heta a hriat vele kimoto chu athidang ngala akianga Japanese officer omte chuan doctor an ko thuaya aron har le chuan akianga a mu chak berlal thoma chu ngoi renga thu in na mu ma sabira kimoto chuan akuta hoin abul na ise ta athutira chu August ni kwa sang kha zakwa somli panga chonu thlang her lai to kha ani kimoto thidang kha aron har le nuwa po mumal manglovin na omrenga August ni riat lai lama chuan akhosikin aron tlak buak le taxi awangin Dr. Ten aril ro chok zang khainan muthil na damdoi an lo pe hi alo ni a chumi aron har le in lal thoma amu atang chuan tlemin aril ru aron har fim le zwala
Ogas ni kotlay lama hospital compound tual nuam taka an tun nuam dan tur an soy mil lai tak chuan chanchin lom lo takan shile ta a chu Nagasaki ko puipo atom bomina kan ral tak vek thu chu ani kimatoril ru she omle mang ang lutuk chuan lal thoma chu akwa ngoi ringot maya eng thu ma an chat thei to lo Japan lam la chu kiltin maya chuan a sangte lin anin peru iroi reng mai bok si nen tin chen khat la chu tlom tum baksak lova om huna lo in show sa le changrua lamlung in tang lo ka plum ta buai tok la bo lo ni som pakhat lo thlen chuan Japan lal berking Hirohito chuan atlom thu chu an officially na puang ta a ma se alei do tilaka chuan alatlang zar mai ri lova chumini atang chuan Japan sarkar chuan ma ni sahim na laman panchan ta ani Provisional Government of Free India shwai tu te po chu Bangkok a chuan an ho tu pa ber Netaji Subhash Chandra Bose hovin an ron thleng kim to a Japan tan changlo an tan hlei chuan amang an thlakin ro rel po thiam har sa ani Netaji tumdan ber chuan Russia ramakala Russia thlazar hnuaia hum him nangin lo chu kongdang om to ina shelo Ogas ni som panga sang khazakwa somli panga alo thlenga Japan sarkar chuan indel gil na omlova in pek mai lo chu Japan tun hnu tan chiat vek na bak ma bak nei do na ain shiat lo awangin Ogas ni som panga chuan Japan sarkar chu tangrual hne na chuan indel gil na omlova ain pek thu chu apuang ta a ni som pangat lai chuan Japanese Air Force Commander chuan Kimoto Chukovin atuk ni som paruka Tokyo lama thlok turani thu aron shil ta thut maya chu chuan Kimoto chu atimang ang ta em maya anule apa chuan damring to lo ma se khovela mangai tu pakhat alaneya chu chuan ati thlamuangin aril rushi omna po ala hnem theidewa tin atum anga lim taka no pakop choila ne ngei tura abei seina chuan amalam hun chu lim takin ala thlir shama ma se tuna azong khovela atan be seina atop ta ni ina sha a Tokyo a akaldon zan chuan engma poisak po nei to lova amaru ma ngei lal thoma chulenga somin chumi zan khat chau na chu annun khwa atan anam don ta ani chu khovel andam chung huna chumi zan chau lo chu an pani atan hunan hule ngai to don lawang ti an ringa atuk Ogas ni som panga jingdar sari athlok chuak mai turan ni to awangin khovela chumi zan bak chu hunan nei to lo Kimoto chuan athom na tul zol chau chu asing safela adang zong chu lal thoma kuta ada veka zanlama chin khatma ching lawa inkom tlaiwaran ni awang chuan atuk leilung alo lan chuan Kimoto chu akal kong in cheinai na in thuam fel at to a Kimoto khuma chuan thudunin tongzai reng an chat thei to lo anin pom chial chung po in inkar hlat lua an ti to a an tan in kom le na hun om to lo tur le in mule ngai to lo tura in chen tur te pani tan chuan engma in an kara ramri akham thei to lo tukver chu an han hong enga anin fob le ringot thina khwa chu an han hoi vela engkim mai chu angui zo vek to hian an sia a chuti lai tak chuan motor ron tlan thom room ham chu an sheta a chuta zet zong atu ve ma anin sum zo ta lo an ti ngai na shelo chu an cham don ringot maya motor chu Kimoto omna kot zona ngei chuan aron in hung chuta kong khar ki gri in azui nga la ti chuan an ni pani chu Bangkok airport lampan chuan an tlan don tawang wanga airport a chuan medium bomber chu alo in hung bung bu fo ahloma airport a alu don che a kut thinga chi bayan in buk nu chuan Kimoto chuan thlona lam chu apan ta a athlen ma in voi khat ron le hoi zok pa hian akutaron vai lapa chuta thlona a chuan lonin akai lona changa alu don che chuan aron le hoi le a akutaron vai le a lal thoma chuan a thlir renga chu akut ron vai chu chan pa in ama sha tok lek hian Kimoto sayonara timol chungin thlona thlok liam ta duai chu a thlir renga atop ta